Thlirtute chibai u le. Yamaha Election Special 2018 November ni 12 thawhtan ni zan kan lo thleng leh ta reng mai a. Zaninah hian Aizawl South 1, South 2, South 3 ah Congress candidate, Congress party candidate duhawm tak tak te nen hun kan hmang ho leh dawn a ni. Hei ka bulah hian MPCC candidate pathum te an awm a. Tichuan hei audience pawh kan nei tha hle mai zaninah hian an puitling tlang the thaw khawp mai a, pavalai rual an rawn thawk chhuak a ni. Tichuan hei an zingah hianin Samsei lampang hi an tlem deuh hlek a, aw amaherawh chu pawr takin an rawn au in kut an rawn beng turah kan han ngai a nia. Engpawh ni sela hei zan eng emaw zat chu kan kal chho ta a, tihian candidate te hian E bulu chu lai te ni bawk a, kan program te an lo thlir hman meuh lo va, tiang khan kan kalphung tur te pawh inhrilh chawp deuh nawk nawk a lo ngai a, chung te ni vang chuan kan tih dan phung pangngai angin e kan kalphung tur kha kan han sawi leh dawn a ni a. Hei candidate te hi a hmasain inhmelhriat tirna te kan nei ang. Tichuanin hei min hnaih ber tu hi Pu Ar Vanlalvena a ni a, ani hi zirna lamah Graduate BA a ni a, tichuan tum thum tun tum hi a vawi thumna mla in candidate na a ni a, tichuan tum khat a tling tawh lova ten tum khat a tling tawh a mla. Chutiang chuan ADCC ah hianin Aizawl District Congress Committee ah hian President ni lai mek a ni a, Bethlehem vengah cheng a ni, pa tha tak mai a ni a, i a sawi a sawi ai chuan a thaw a thawk chi a ni a, chutiang mi chu Zainah hian i mla ni lai mi duhawm tak mai kan bulah thu a, thusawi hmasa berah a rawn tang dawn leh nghal a, tichuan a piahah hian Lieutenant Colonel ZS Zuala Mission veng pa a ni a, sipaiah hun rei tak a tang a, record tha tak neiin a pension a, tichuan politics ah te a rawn lut a, kohhran mi tak mai a ni a, e kan sawi lan duah chu Mission veng biakin, biakin pui kan tih mai saw, biakin ropui tak mai saw a sak tir atangin ama ta ang maia enkawl chhotu a ni a, mar chu a zawh hma deuh hlekin an hawn hmain politics ah te a han luh tak avangin a chawlhsan a ni chauh zawk a, saw saw a kut kawih kan ti thei hial awm e. Chutiang khawp chuan a zing chhun zan zawmin a vil a, chutiang mi chu nia kohhran bel tlat mi a nia, mi hming tha tak a ni tih kha kan sawi lang duh bawk a, Pu Zuala hi. Tichuan candidate tum hnih a ni ve tawh a, tichuan ih vawi hnih a tling tawh a ni. Tichuan Parliamentary Secretary hi tum hnih a ni tawh a ni. Term hmasa khan a ni a, tichuan tun term ah a ni leh amaherawh chu ih an in hnuh dawh an ban tak dial kha kan hria ang a, khami zingah khan a tel a, khami hnu chuan tiang khan party ah GS niin a awm a, mi pawimawh tak a ni a, Congress ah hian an thluak bur te zinga mi a ni. Chuan a piah berah hian Pu KS Thanga a awm a, ani hi mla Tumli a lo in candidate tawh a, vawi hnih a loss a, vawi hnih a hlawhtling a, tichuan tun tum hi a vawi ngana tur a ni a, tikhan term hmasa an term hmasa ah khan Parliamentary Secretary a ni a, tichuan tun term chho ah hian kan hriat angin Minister of State Independent a ni a, chutiang anga Major Department te pawh han chang chho a, Congress Party an thluak bur ber te zinga mi a ni a, PAC ah hian Secretary niin Nomination Committee ah pawh hian Secretary a ni a, chutiang khawpa Party tana an mit tangkai chu a ni a, Tachhip khaw chhuak a ni a, tunah hian nupui fanau te nen Luangmualah an khawsa mek a ni. Tichuan, anni hian thu an rawn sawi chho ang a, minute 15 theuh hun kan pe dawn a, tiang chuan a indawtin an sawi chho vang a, an bial chhung tana nih hmalak an tum dan te, tin, sawrkharna kum hnih lo chelh tawh an nih avang khan hmalakna tam tak an lo nei tawh a, chutiang experience nei chu an ni a, an hmalakna te pawh an sawi chhuah Kha a tulin kan ring a, tin an hmachhawp kal mek te, tin hmalak leh zel an tum dan te pawh kha an sawi uar turah kan ngai deuh hlek a, chutiang chuan minute 15 an pel loh turah ngai la, minute 15 a tlin hma minute hnih vel a la awm a, bell kha ka rawn ti ri dawn a, Kha kha min lo hriat sak anga 15 kha pel lo hram ila, a chhan chu sawi hona hun ne zawhna leh chhanna khami hun kha a hlu thin a, kha kha kan hman tam theih nan chutiang chuan anni pawh hian kha kha min hriat sak turin kan ngen a ni. Chutiang chuan thuan in sawi chhawk anga minute 45, ah minute 50 velah chuan kan zo mai turah ngai ta ila, Chumi zawhah chuan break rei lo te kan nei dawn a, minute thum chauh a ni dawn a, zun zunga chhuah hman pawh a ni lo. Chuvang chuan channel dang lo hmet sawn lo ula, tiang chuan break kan neih zawh ah helaiah hian panel duhawm tak tak kan nei a, hei an ni hi zawhna tha tak tak rawn chhawp chhuak thin tu te an ni a, hei anmahni hi kan sawi ve leh hrim hrim ang a, helai sir berah hian Ti Lalbiak Dika, Pu Dika, ani hi Zawlbuk Chanchinbu editor a ni a, tlai lam chhuak chanchinbu kan neih chhun belh tlak tak mai, rin tlak tak mai kan neih chhun hemi enkawltu editor niin publisher a ni bawk a. Awle, tichuan a bulah hian Pu Silal Hmachhuana a awm a, Pu Hma hi MJA-a General Secretary niin tin chanchinbu lamah chuan Zalen chanchinbu-ah hian Joint Editor ni mek a ni a. Chawlhnia chanchinbu chhuak thin Zalen chanchinbu hei belh thlak tak mai hi ani hian nasa takin a buaipui a, chutiang mi tha tak tak te chu pawn lam atanga LPS pawn lam atanga kan han sawm luh te an ni a, hei a tir atang khan regular takin an rawn thu thei hi kan lawm tak zet a, zawhna pawimawh tak tak an ni hian an rawn raise thin a, mipui tan kha kha hlu em em a ni. Tichuan dawt chiah hian Pu Silal Duhawma, Pu Duhtea a ni hi LPS editor a ni a, Kan news engkim mai buatsaihtu, tlai lam leh zing lama kan news mipui hmuh tlaka rawn chhawp chhuak a rawn buatsaihtu mi tangkai a ni. Tichuan a bulah hian tlangval Thangkhuma a awm a, tia hi ani hi kan thluak bur bawk a ni a, LPS news editor niin sports lampang bik hi a expert na a ni lehzual a, tin politics ah pawh ani hi parawn tlak leh Thil hre ril em em a ni tih kha kan sawi duh a ni. Anni hian zawhna an rawn zawt leh thliah thliang a, khang kha tichuan anni hian an chhang ang a. Chutiang chuan Zainah hian dar sawm kan pel loh turah ngai la kual leh chan ve erawh hi chu kan pelh deuh hlek a ngai thin a, hetiang anga candidate ho kan han koh atang hi chuan aw kham lo takin zan tin kan hmang thin a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Awle engpawh ni sela Pu Ar Vanlalvena South One candidate Thusawi turin kan sawm e. Aw, sawt a sawm. Pu Moderator, ka lawm e. Zaninah hun tha tak mai min siam sak a. Keini Aizawl South One huam chhunga Congress Party ten a bik takin kan bial chhunga pawimawh tur hma lakna te leh lak zel tur te leh Party-a kan insawh ngheh theih deuh deuhna tur ang chi te leh kan hmasawnna tur sawi thei kan awm hi thain ka lawm hle a ni. South One-ah hian Congress hi kan tam vak ngai lo a, tun hma zawng zawng chuan amaherawh chu Pathian leh mipuite zarah tun 2008 atang te khan atang khan Hma kan sawnin kan tam ve ta khawp mai a, tunah phei chuan party malah hian a tam ber kan ni mai tawh awm ang e, a party ang chuan ka ti hial a. Tunah hian kan party in kan hriat theuh angin vanduaina kan han tawk a, kan hruaitu duhawm tak tak ten min han chhuahsan a party atangin kan vice president te, kan mla engemaw zat ten min han chhuahsan a, chutih laiah chuan kan party in A chhiatpui viau dawn emaw kan ti a, a bik takin Aizawl South Road-ah amaherawh chu mipuiin thuchiang an han hria a, tunah chuan mipuite, a bik takin party-a ka thawhpuite an hlim hle a. Congress party hianin 2005 ah te khan harsatna kan lo tawk tawh a, kan party-a kan hruaitu duhawm tak tak kan Vice President te, Pu Sa hming pawn han sawi la, Pu Saia te, Pu Suama te mi duhawm tak tak ten min chhuahsan a. Khati lai khan kan mang ang khawp mai a, amaherawh chu 2008 ah mla inthlan an awm a, vanneih thlak takin 32 lai kan tling a. Chutiang chuan tun hunah pawh harsatna kan tawk a, kan mi duhawm tak tak ten min han chhuahsan san a, min chhuahsan tirh lai kha chuan An ni a chhuak te kha media lam chang an ni a, an chhuah chhanah party a kan that lohna te ni awm tak an han sawi a. Party lamin kan tha ni tih sawina chance kan nei lo a, chuvang chuan mi tam tak kan party mi bik takin Aizawl South One a mi te an mangan mangang hman emi a ni. Mahse hun a lo inher a, ni a liam a, kar a liam a, thla a liam a, Khang party atanga chhuak te khan Congress party that loh vang lam ni loin anmahni an bialah an party ticket chuan an tling zo tawh lovang tih an inrin avang zawka chhuak an ni tih leh Congress party hi an heu tam lo a ni, anmahni bak hi chu an heu lo a ni tih mipui ten an hriat avangin tunah hian party kan insawh nghet a. Aizawl South Rawn chauh pawh ni lo, Mizoram pumpuiah hian kan insawh nghet em em a ni tih kha Pu Moderator a bul a a bulah a bul tan nan kan hmang duh a. Tin, kan bial chhungah hian Pu Moderator in chin a sawi ang khanin hnathawh hi kan ngah ve khawp mai a, minute 15 chhung chauh hi chuan a kil kawi neuh neuh thleng hi chuan kan sawi hman lovang tih ka ring a. A tlangpui thuak thuak chauh hi kan sawi hman turah ka ngai a, hei kan hriat angin tun kan mla ve hma ti mai ang, tiang dinhmuna kan han din ve hma hian Aizawl tlak lama kan chhuah ka veng hlui te, Upper Republic leh Republic te veng in ramrina laiah sawn kawi kawngkual chep tak tak mai hi a awm a, thlang lamah Pa chhung college bus lian pui pui te, ITI bus te leh motor tam tak a chhuk thla thin a, veng eng emaw zat a awm avangin in her hi a rem lo em em thin a, chu chu hnapui pakhatah kan nei a, tunah chuan kan hotute party a kan hruaitute zarah kan siam tha ta hle mai a, Pangi peng kan ti a, mahni side ah Fel leh tha takin kan tlan thei tawh a, saw saw lawmawm kan ti khawp mai a, kan party hruaitute pawisa min rawn hmuh saktute chungah, min thawh saktute chungah leh a bik takin PWD a kan EE te, kan SGO ten thahnem ngai taka an thawh avanga hlawhtling kan ni tih kan hria a lawmthu kan sawi hmasa duh a. Tin, a thlang lawkah sawn Holy Heart School sirah sawn step rem lo em em mai hi a awm a, sawta kawng internal road siam saw mla fund te leh UDNPA atang te AMC atang te a pawisa thawh khawmin kan siam chho thei a, tunah chuan a hma step ke a kal theih Chauh thina kha motor kal theiin kan siam tawh a, Upper Republic leh thlang lam, veng thlang lam atanga school pui kawn lam lo chhuak chho tanah pawh motor in a kal theih tawh avangin saw chu kan chhawr tangkai khawp mai a. Tin, internal road hi kan ngai pawimawh em em a kan bial chhungah hian a chhan chu Bawlhhlawh paih motor UDNPA ina tianga ruahmanna fel tak siama a rawn dah takah hian veng kil tin hi bawlhhlawh paih motor hian lut seng kan duh avangin internal road hi kan ngai pawimawh em em a ni. Chumi a nih avang chuanin Upper Republic ah pawh hian lunglui lung hemi kan Holy Heart bul te kan siam bakah hian lungli tuikhur atanga Pu Donga te in pan pheina thlengin internal road kan siam phei tawh a, a bak hemi step han siam te kawr chunga ke kal theihna a khuhna han siam te hi chu kan sawi sengin ka hring lo a, tin tunah sawn Mla fund in yma committee room tur chhawng thum kan siam a, a chung ber kha yma committee room atan kan ti a, a dawt leh hi an kan uadi atana kan hmang dawn a, chumi a hnuai ber a floor hnuai ber chu yma bungraw dah khawm nan hman kan tum a ni. Chutiang chuan Upper Republic ah hian hma kan la a, tin Republic yma hall hi Anmahnin kan yma hruaitu zahawm tak tak ten an sawi dan takin kum 35 kan sa tawh a, kan sa puitlin thei lo an ti a. Chulaiah sawn mla fund nuaih 18 leh singa kan thawh a, kan hruaitu kan hotu ten hei hi thawh ni se an ti a. Chuan yma in khawtlangah a belh chhah tur mipuiah pawisa te khawnin, Sports Council lam atang te nen tangkawpin tunah sawn hall tha tak mai an nei a, a chhungah badminton khelh theihna court hnih awm leh nghal a sawng te saw lawmawm kan ti khawp mai a. Tin, Kela Kela Road hnuai lamah sawnin eh. kawng inkal pawh theihna kawr chhe deuh mai two wheelers a kal theih tawk tawk hlauhawm taka kal theihna hi a awm a, chu chu mla fund ten kan han thlak a, a tha zawkin kalvat te kan siam a, tunah chuan nuam sa ve pangngai deuh hlekin an lut ve thei tawh a, sawngte saw lawmawm kan ti khawp a, tin kan hriat lar tlan em em sawmi Republic Fail field chunga lei tla hniam kum tluana lei tla hniam reng mai saw kan enghelh em em a, sawlai saw Nikum hmasa lampang zunah khan zun thla khan a chim thla rup mai a, kum rei tak atanga atanga chim tawh a nih vangin kan hruaitute hnenah a siam theihna tur pawisa kan dil a, cheng nuaih 127 leh singli sanga lai min pe a, a hnuai lam atanga dawm chhoin tunah sawn kan siam thei a saw saw lawmawm kan ti khawp mai a, a tirah tak chuan saw saw bridge Braille bridge a tih tum a ni a, mahse A ban phun kha a ngaih avangin sawlai lei thuk zawng saw eng anga thuk nge tih hriat phawt a ngai a. Mla Fund nuaih thum kan hmang a, mining lampangin an khawlin min verh sak a. Feet 35 lai an verh hnuah lei tak a ban ina a zu nghah chhan tur lei tha an hmu thei lo va, chuvang chuan tisawn hnuai lamah towel an tia khumi hnuai lam atangin He cement concrete in lei min thla thei tur an dawl hmasa a, chutiang chuan sawlai saw Braille bridge a ti loin lei chhun kha tih a ni ta zawk a, a tha vawi khat kan siam zo chiah kha an tla thla leh a, ni hnih khat vel bak kan hmang lovang tihah khan marawh chu tunah sawn saw chhung khat leh a, a tla reh leh rih ta lo chu a ni a, saw pawh saw hmalak Tawh a ni chung chung sawn duhthusam a la ni chiah lo a, a lei saw paih thawl a, a hranga dawl leh tur a mi tiin tunah hian ruahmanna siam mek a ni. Tin, Republic veng thlangah hianin T Romana College kan hria a, Republic-ah a awm thin a, a tawk a tawt em em mai a, a building thenkhat hi Republic veng thlangah hian sawn ni se tih rawtna kan kan hruaituten an siam a. Sawlai Republic-ah ringawt chuanin College building a leng lo va, sawlai saw Republic saw tunah office pui berah neih ni mah se building lian tak tak han sakna turin hmun a rem lo avangin Republic vengthlangah sawn kan sorkarah kan dil a, kan sorkar hruaitu ten rem min tihsak a. Tin, chutih rual chuan Republic vengthlang Yma te, ngo, MHEP leh upa pawl te leh Local Council hruaitu ten rem an lo ti bawk a, tunah sawn kan sawn thla building lian tha tak mai awm tawh bakah tunah hian a sakna tur building thar sakna tur crore thum, 3.2 crore, tunah hian tender chhuah mai theih a nih tawh bakah approach road eh T Romana College panna tur atan bawhzui lai mek nuai 295 leh 30 tunah hian bawhzui lai mek kan nei bawk a. Tin, saw Republic ah sawn Republic Vengthlangah sawn hmalakna hrang hrang internal road ah te kan ngah khawp mai a, engemaw Step han siam te, hand railing han siam te kan nei nual bakah tunah sawn field sir lei min dalna ni pah fawmin kan Minister zahawm tak ten ram min siam sak phal a. Chumi ah chuan mla fund leh UDNPA fund pawt kawpin tunah sawn building kan sa a chhawng hnuai ber hi Local Council House tur atan kan ruahman a, a dawt leh chhawng hi Upa Pawl In atan kan ti a, a chhawng chung bera hi Cell Clinic atan Republic Vengthlangah hianin Health Clinic kan la nei lo a, mimal in kan luah a, a luah man mipuiah kan khawn thin a, chu chu hrehawm kan ti em em a, tuna mi saw kan sak zawh theih chuan tunah hian kan zo tep tawh a, kan sak zawh theih chuan mipuiah Thawh lawm thawh a ngai tawh dawn lo a, tin upa pawlin in tha tak upa pawl in tha tak an nei ve thei phah tawh dawn a, saw saw lawmawm he kan ti hle a chu chu kan hmalakna he kal mek leh la kal zel tur a ni. Tin college vengah hian Tunah hian khu ram tha deuh mai an nia, tun hma tang tawhin college veng hian hall neih hi an chak em em mai a, ram an nei tha, Amaherawh chu sorkar lamah fund kan hmu hlei thei lo a. Vanneih thlak tak maiin tunah hian kan hruaitu, kan hotuten bul min tan sak a, a ban engemaw zat an phun a, an la phun zo lo va, a ramin a tlin tawk ang phun tur a ni a, amaherawh chu hna kal lai mek a nih avangin ban len khat hi an la phun zo lo a, thenkhatin an phun zo tawh ti chin sawh a maw an ti a nih ka ring a, a zim em mai an lo ti hman deuh hlek a, marawh chu a ban la phun zawh loh vang zawk a ni. Tin, College vengah hian Bethlehem leh nan inkar phei kawng te tunah sawn zauh mek a nih bakah Central High School tih changtlunna turin building sak mek a ni a, tunah sawn an tan mek bawk a ni. Chutiang chuan tui kan neih theihna turin ruahmanna siam a ni a, na hma nasa takin kan la tawh a. Nichina internal road kan ngai pawimawh e kan tih ang chiah khan internal road kan ngaih pawimawhna chhan kha mihring kan hrisel theihna tur a ni pah fawm a. Kan bawlhhlawh paih kan in leh a chheh vela kan paih mai mai lova bawlhhlawh paih motor a bawlhhlawh kan paih zel theihna turin internal road kha kan ngai pawimawh a ni. Chutiang belhchhah chiah chuan tui in tur tha Tui tam zawk kan neih theihna tur hi kan ngai pawimawh em em a. Republic veng thlangah khan field chungah sawn mlf vanin fit kua laia thukin tui khur kan siam a, chu chu a nghet taka motor a chunga tlan theih tur khawpa nghetin RCC in kan chhung a, khaw chhungah sawn tui kan khawh luh tir a. College vengah pawh hian sawmi College veng field, College veng leh veng hlui field sirah sawnin tuikhur lianpui litre nuaih khat chuang leng tur sitmiuin vanneihthlak takin min siam sak a. Khi mi Republic nena a inrina laiah khian PHC department ah pawisa kan deposit a, mla fund kan deposit a, chu chuan feet 140 min verh sak a, 140 atang chuan tui submersible in electric hmangin kan herh chhuak a, chu chu field ah sawn kan khawh luh tir a, chu tuikhur ah chuan kan khawh luh tir a, chu tui chu field khu Khawh huh nana kan hmang a ni. Mi pakhat Local Council ten an chhawr a, nitin khaw that ni chuan field khu saw a hrehawm em em a, a a vel a awm te tana field khu a lo reh theihna turin chu tui hmang chuan field chu kan khawh huh thin a ni. Chu tui a chu nakinah kan hma bak la niin tunah hian mla fund in Pipe, tui pipe chu kan lei vek tawh a, sawta litre nuaih khat chuang tui zem a saw, field thlang lampang zawng welfare pahnih, Maumual welfare leh Chuanhnuai welfare ten tui an dawn theihna turin zawm kan tum a, a pipe a pawh kan lei vek tawh a, kan thawh hmain election hi puan a ni a, tunah hian thawh chhunzawm mai theiin a awm bawk a ni. Tin, College veng leh veng hlui hi College veng leh veng hlui hi fe thlanmual inṭawm an ni a, an thlanmual hi a zo ṭep tawh a, sawmi an thlanmual zo ṭep tawh saw an thlanmual thar tur nasa takin mla fund-in chei a ni. Bethlehem veng thlangah hian internal road hi kan ngai pawimawh khawp mai a, chuan forest Forest Rest House atanga College veng thleng pawhin kawng kan lai a, kawng ina kawng la kal theih lohna mla fund-in JCB hmangin kan lai a, chumi hnuah chuan RCC hmangin tunah hian Forest IB atanga Pu Chhuanliana BVT thleng in in thleng RCC pavement kan ti tawh a, tunah hian hmabak chu Pu Chhuanliana in atanga Pa Chhunga College thleng nuaih 69 sing kua Tunah hian hmabak kan nei mek a, hei hi inthlan zawhah chuan kan nei leh thei turin kan ngai a ni. Tin, chuan hnuai atanga Presbyterian North Presbyterian Biakin kawt thleng RCC pavement kan ti zo tawh a, Arm veng atanga rawra chhutna hmun kan ti mai ang, khawmi Ual Bank pawhna kawng khu kan ti zo tawh bakah internal road tih lai mek tunah hian hmun hniah kan nei bawk a ni. Chutiang chuanin Bethlehem veng thlangah pawh hian hma kan la nasa khawp mai a. Tin, veng hluiah hian internal road kan ngai pawimawh a, hmun hniah Hmawngkai Valley-ah sawn black topping mla fund-in kan ti tawh a, chutah Putlinga te kawt chhak lai vel saw Tih RCC pavement tih tawh a ni bawk a. Tin, sorkar zarah veng hlui hemi chuan chung atangin college veng thleng pawhin black topping tih a ni a. Tin, Bethlehem pan pheina hmun hniah a hnuai zawkah leh a chung zawkah tih a ni tawh bawk a ni. Dak in atanga college veng pawh thlakna hi black topping tih a ni a. Chutiang chuan kan hma bak leh tur ahin hei Pu Duhte te in bul ah hian tuikhur tha deuh mai hi a awm a, chu chu kan um a chhuak hman lo chiah chiah a, tun election zawh hi chuan chhuak mai thei turah ka ngai a, hemi tui hi lian taka khua veng chunga pump chho a mipuiin a an chawi theih tur a an phe tui Plus tu atana an hman theih turin PPP mode a sem kan tum a ni. Bethlehem-ah hian chutiang chiah chuan kan ti a, Bethlehem veng thlangah te hmun hrang hrangah hian PPP mode a an tih theih turin tuikhur hi siam a ni. Vriti tuikhur Bethlehem-ah lian tak kan siam a, bung hnuaiah a dang kan siam a, chu chu connect Page hi pipe in tunah hian zawm zawh tawh a ni a, a pump na tur khawl lei tum mek a ni a, election an puan avangin kan lei hman ta lo a ni. Chutiang chuan kan bial chhungah hian Pu Moderator hna kan thawk hnep khawp mai ka sawi hman lo ka lawm e. Pu Moderator, a hmasain Aizawl South 2 mipuite chibai ka buk a. Mi lo khawngaih a, mi lo vote leh theuh turin ka sawm cheu a ni. Zanin LPS Vision in kan bial mipuite hma interview na hun tha tak min siam sak avangin lawmthu ka sawi a ni. Congress Party in term hnihna a hmang ro dawn ta a, hemi chhung hian sorkarin hma thei ang tawkin a la a, duhthusam zawng A pha zo lovang, mahse theih tawk a chhuah tih min hriatpui ka duh. Hemi chhung hian Mizoramin hma nasa takin a sawn a, mi rethei leh kut hnathawktute tan a chakna leh sum a resource nasa takin a hmang. Kan hriat angin NLUP, New Land Use Policy, chu sorkar flagship project-ah a dah a, tunah hian mi chhungkua Nuaikhat Seiruk Sangsarih 235 a tuam mek a ni. NLUP kalpui hnu hian Mizoram per capita income all India aiin a sang tawh a ni. Mipuiin min rin ngama Congress party min sorkar tir leh chuan NLUP hi a kal ngaiin a kal zel dawn. Court-ah thubuai min siamsak avangin tih hnufual Zawng zawng pawh khan vote thlak zawh veleh payment an hmu leh mai dawn a ni. Mi retheiin mi rethei in chite Lawipu Rangvamual leh Durtlangah a sa a, chhungkua sangkhat sawmkua paruk awm theihna tur ruahman a ni. Kan sorkar hmalakna tlem ang zawng han sawi a thlain ka hria. Turial Hydel Project 60 megawatt hi Prime Minister Narendra Modi in December 2017 khan a hawng a, Mizoram in hetlai hianin 12% chu chu megawatt 7.2 hi a thlawnin a dawng a ni. Tin, Myanmar, Mizoram Institute of Medical Education and Research, Falkawn, hei Pu KS a bial chhungah hian Pu Lalthan Hawla'n Chief Minister in a hawng a, Myanmar-ah hian seat za a awm a. 70 hi Mizoram student tan reserve bik a ni. Then a next leh ah chuan Sainik School Chhingchhip khi han sawi loh theih loh niin ka hria. May ni 18 chang hnih 17 khan a hawn a ni a. India rama Sainik School 27 na a ni a, hmarchhakah palina a ni. Kum tin cadet 60 class 6 zir zir tur admit an ni a. He class 12 thleng hawn a ni ang a, heta tang hian ND a kal tur leh cadet te train an ni. Keini bikah hianin hmeichhe naupang kum tin sawm admit phal kan ni, India rama awm chhun a ni. Rail kawng Bairabi atanga Sairang Hna ngawrh taka kal pui mek a ni a, khawvel railway construction ah chuan a hau tak pawl tak a nih ka ring. Leilawn leh tunnel in a tluan chhuak deuh thaw chu a ni mai. Mahse heti taka harsa chung pawh hian kan sorkar hian rail hi Sairangah. a rawn thlen thuai dawn. Hemi mai ni lo hian Lawngtlai kawrpui chhuah thleng a rel kal kaltir tum na hma lak zel a ni. Tin chu lo ah thalai lampangah NCC Air Wing hi tang hmasa khan Chief Minister khan a hawng tawh a. Tin NCC Battalion lunglei ah hawn thar a ni leh a heng te vang hian kan thalai ten military training te basic training te an lo neih phah dawn a lawmawm hle. Tin TA Battalion Ecological dinna tur hian Assembly ah resolution pass a ni tawh a. TA Battalion dinna tur hian Central lam atanga order hmuh thuai beisei a ni. Hetianga TA Battalion din a nih chuan Mizorama ex-service hna hmu lo tam tak tan hna a awm dawn. Tin chu lohah chuan Mizo Scout Battalion dinna turin hma lak mek a ni a, Battalion hnih din thuai beisei a ni. Scout Battalion hi Assam Regiment hnuaia mi tur a ni ang a, Mizo tlangval te sipaia an tanna tur vacancy tam zawk siamna tura hma lak a ni. Tun tumah khan kan thalaite sipaiah 60 lak an ni. Kan sorkar hian thalaite hmakhua kan thlir ang a ti a, eng emaw chen chu a ti puitling a, hmabak tam tak a la awm kan ti kan ti puitling zel ang. Sport lam ni se khawvel pum huap a inelna gold medal te kan infiam miten An la ve ta mai a, a chhan chu kan sport in training na tur a chhawp chhuah that vang a nih kan ti lo thei lo ang. Tunah bikin kan bial chhung Aizawl South tu a kan hnathawh tlem ang zawng han sawi ila. ITI to World Bank Road a pawhna hi kan tih tlang avang hian ITI hi a ual au ta a, a lun ta em em a, Aizawl khawchhung inkalpawhna pawimawh ber te zinga mi a ni. Sumdawna te nau pawh nasa takin a pung a, mi tam tak eizawnna thlentu a ni. ITI veng thar hnuai zip road hi PCC surfacing tih tih tum mek a ni a, a zip road hi Tunah chuan laih tlang a ni tawh. ITI Hospital hi nasa taka improve a ni bawk. Tin, Aquatic Centre hei hi sports lampang atangin international standard a siam mek a ni a, tunah hian diving pool siam zawh a ni tep a, siam zawh a nih hunah chuan hawn theih a ni ang. Tin, ITI ah vek khuan Bal Bhawan Mizoram a awm chhun a awm a, Social Welfare in a din a, tin Fire Station tah khuan a awm bawk a, kan siam thar, sorkar in a siam thar hi hawn theih a ni reng tawh. Tin Kulikawn Hospital Road leh CP Road Junction saw improvement siam a ni a, tunah chuan sawmi saw Aizawl Road South in a enkawl a, zawh tawh a ni a, hei hi hospital a damlo kalna kawng pawimawh deuh mai a ni a, tunah chuan awlsam takin motor pawh a kal thei tawh a ni. Tin, fire station hi Ngaizelah din a ni a, hman tangkai a ni bawk. Tin, kan term hmasa khan Pika Road extension hi kan promise a, Kan term hnihna ah khanin kan han ti tlang thei tawk a, tunah chuan a tha thawk khat ah kan ngai. Tin tlang nuam kawng khi kan hriat angin sikul naupang kal kawng a ni a, a buai em em mai tawt bawk a, tunah chuan Saint Paul's Higher Secondary School hnuai extension avangin kawng kalna pawh a awlsam tawh zawk a, a lawmawm khawp mai. Tlang nuam mual veng chu CP Road khi tlang nuam atanga ih a thlang lampang zawnga field kalna kawng khi reife hmalak a ni tawh a, khi pawh khi Jeep Road a tih tlang a ni tawh. Ten khuti laiah CP Road thlang a Goshen veng kan tih khulamah khuan hard top PCC a kaltir a ni a, thui tak chu tih a ni tawh a, hmabak eng emaw zat a la awm bawk a ni. Tin, tlang nuam veng tharah khian tlang kawng kan ti a, khi Ngaizel chung kawng khi zip road a siam thar a ni bawk. Tin, Ngaizel kham hlauhawm tak chungah sawn railing. leh footpath tha taka siam a ni a, chumi siam zawh hunah saw chuan kalkawng a chei anga tin a safe tawh dawn bawk a ni. Tin, veng hnuai leh Kulikawn kawng junction awih deuh thin chep bawk si, blind bawk si saw yma leh Local Council te leh Road South PWD te hmalakna in tunah chuan zau tha taka tih a ni tawh a, a kal vel pawh a nuam tawh khawp mai. Tin, Lungli Mission Veng chhungah Arhuan, Dam Veng, Zip Road mi inpe te zarah PCC Road in a tlang tawh a, mipui vantlang tan nasa takin awlsamna a thlen a ni. Heng te hi ka han sawi deuh duhna chu Veng lo in establish tawh, veng hlui tun hma a bawng kawnga kan kalna mai mai ang ah khan in kan sa, kan sak bel a, chumi a zip road han siam leh te hi thil harsa tak chu a nihna lai a awm ve a ni. Tin tlang nuamah khian Pu Lalrithanga house atanga CP road ah khian step siamna turin Tih fel vek tawh a nia, pawisa pawh an dah vek tawh a, amaherawh chu election avang hianin kan ti thei hrih lo va, election zawhah hian hei hi hma lak theih a ni mai bawk. Tin, Mission Veng chhungah sawn sikul puikawn chu Mission Veng thlang kawng pawh a kalkawng a awm a, chu chu Theipalingkawh Road kan ti a, saw saw kan Mission Veng yma Branch te thahnem ngaihna a zarah hard top a kal tlang tir a ni tawh bawk. Tin, Mission Veng North yma Hall sakna tur vaibel chhe hnih hi hmanni khan a lung kan phum tawh bawk. Tin, Aizawl South Community Centre and Multi Level Car Parking at Mission Veng Aizawl sakna tur vaibel chhe 15 NEC in min pe dawn a, hei hi tihfel tawh a ni a, sak tan thuai a ni ang. Tin, Mission Veng Market Building vaibel chhe nga 5.95 vaibel chhe ruk tia sawi theih mai pawh a ni ang a, hei hi mahni lawk khan kan hawng tawh a, building tha deuh mai an sa a, amaherawh chu a kalkawng kha tunah hian tha zawka kan siam avangin a la hman theih loh deuh, hman theih thuai tura beisei a ni. Veng hnuai atanga Kulikawn East Atang hian World Bank pawhna kawng motor kal theiin tih tlang a ni tawh a, hetah pawh hian mi ramte kan laksak a, kan Local Council leh kan PWD mite hnathawhna zarah zip kawng tha tak khawchhak lampang Kulikawn East lampangah sawn a tlang thla tawh a ni. Tin, Mission Veng to Mission Veng thlang kawng Chhuk chho thin. PWD, Local Council leh yma te hmalakna a siam that a ni a, motor eng ang chi pawh awlsam takin a kal thei tawh a ni. Tin, veng veng hnuaiah sawn Taivel mual kan ti a, sawta rang sawn Zip Road veng hnuai field atang sawn a lo phei a, chuta tang chuanin World Bank panin a kal phei a, chu chu hawn tawh a ni a, mahni lawk khan kan hawng a, amaherawh chu eng emaw chen atang sawn World Bank panna tur kawng siam loh a ni a, sawta tan pawh sawn hmalak mek a ni. Tin, Link Road hei hi Agriculture Link Road te kan ti thei ang chu, huan lo nei te tan hei a tangkai em em a, Kulikawn Zobawm to Pharbawk hi tih a ni tawh a, hei hi PCC surfacing mai tur a ni. Tin, Haimual to Mauhak Link Road, Tlangnuam Field Mual Link Road te, Goshen to Lower Saikhamakawn Link Road te, Salem to Chite, Chite to Sena Leilet, Hngaltan Phai Tlangnuam Area Pharbawk to Hngaltan, Chekbawk World Bank atanga Lower Chekbawk Lower Checkbox chu sihpui tih te hi kan lai fel tawh a, Kawlthei huana Table Tennis Stadium tha tak Sport Department in min sak sak bawk a, thalai ten an tangkai pui hle. Tun hma Bazar Revenue Office thin kha Sport Department in a la tawh a, hei hi CM hmalakna a zara kan neih theih a ni. Kan thalai te hian inkhel hi an uar tial tial a, thil thar futsal te a lo lar tan, heng atan te hian Kan sorkar chuan hma a la zel. Basketball court international standard in Mission Veng field sirah siam zawh tep a ni. Tin, futsal hi a khelhna turin remchang bial chhungah. Kan siam zel dawn. Tin hmalakna tur tlem ang zawng han sawi kai ka duh a. NLUP implementing uluk lehzuala kalpui tum a ni a. Tin bial chhung development hmalakna tam tak la awm heng hi kan chhunzawm ang a. Tin electric power hi veng lo thang thar ah hian supply uluk zawka leh rang zawka pek tumna. Tin, PHC tui chutiang bawkin bial chhunga HLC leh a chunglam pass ho laptop pek vek. Tin, Thakthing venga LAD office chu thi a ni a, hetah hianin engtianga hmalak tur nge tih veng chhung leh mithiamte rawna department te nena hmalak tur a ni. Tin, Rochhinga intlang a local council in ram a nei a, hei hi bazar tur a ni a, hei hi Veng chhung leh mipuite rawna bazar tha tak sak kan tum. Tin, Mission Veng Kulikawn kalkawng sawhkham phei lei tla thin, a changa road block te pawh awm thin, sawmi short out na tur sawn hma lak tum mek a ni. A tawp berah chuan remna leh muanna hun hmasa lama hel in min tihbuai thin kha vanneihthlak takin tunah chuan a reh ta. Khawthlang lamah Bru hel BNLF in mi an kidnap a, man to tak tak in in tlan chhuah te a ngai thin. Kha kha a awm tawh lo. HPC ti ten min ti buai a, ambush te pawh a reh ta. Remna leh muanna kan nei te hi a van neih thlak tak meuh a ni. Ka lawm e. Pu Zuala, hun a hmang thiam hle mai. Minute khat tling lo hretin a rawn pel a, a hmang thiam khawp mai lawmawm a sawi kim bawk a, a Zoram pumpui mai kha an hawl hmasa vel phawt a, a bial chhunga luh a tum lo em ni aw khan ti hman rum rum a mahse a bial chhungah khan an lut chho a kha chipchiar takin a rawn sawi chhuak vek thei a, Minute 15 hmang tangkai thiam hle mai. Awle tunah chuan Pu Kesa kan sawm ve leh thung ang a, ani hi a bial hi Aizawl South Tree a nia kan hriat angin a khaw 26 a bial chhungah sawn an awm a ni. Zau em em mai a, chungte ani vang chuan hei Parliamentary Secretary a nih laiin lo bial tawh a, tin hei tun tumah tun term-ah Minister of State niin Independent Charge a ni leh nghal a. Tih a pui a ngah tawh a, sawi tur a ngah ngawtin ka ring a, tunah hian minute 15 hi a khawp kham lo hle dawn tih ka hria marawh chu han tum ve hram hram se a tha nge le lo sawm ang. Pu Moderator ka lawm e. Zainah hun tha tak mai min pe a, Aizawl South Tree mipuite Bakah Mizoram mipuite he sorkar ina hmalakna te, kan hnathawh te han inhrilhna hun election lo awm leh turah chutia anga kan hmalakna te han sawina hun min pek avangin ka lawm a. A bik takin Aizawl South Tree mipuite he hun hi uluk taka min lo ngaihthlak sak a, inrilru a kan hnathawh te min lo chhinchhiah sak tur pawhin Kan sawm hmasa duh cheu a ni. Hei zainain minute 15 chauh hun kan nei avangin kum nga chhung hei Salai Aizawl South Thria sawn kum 10 chhung mla in ka lo awm ve tawh a. Term hmasa ah khan hmasawnna tam tak a awm a, chu chu term hmasa lamah pawh mipui ten an lungawi avangin inthlanna te pawh Hnehna tha takin min hneh tir leh niin ka hria a. Tunah hian chung kan hna tawh tlangpui te han sawi leh a ngai dawn a. Kan biala hmasawnna hi a nasa hle mai a, a sawitu mla nih te pawh mla dang te lakah te pawh engemaw zawng chuan a inthlahrun awm deuh rum rum a, mahse heng hi Pathian malsawmna kan dawn a nih avangin kan zep A tul lo turah ka ngai a. Kan bial Aizawl South Tree saw tun hma chuan Sateek Constituency tih a ni a, khaw 23 a awm thin a. Hemi mla Constituency delimitation ah khan Saikhamakawn leh Melthum leh Hlim en te lo lutin khaw 26 kan ni ta a ni. Mizoramah Aizawl atanga hnai te khua a ni chungin hmasawnna in a thlen loh ber zing ami a ni a, tihian a fiah theihin ka ring a. Thenzawl atang sawn heti lai Aizawl Kulikawn lama an lo kal hian Khi ti lam tlang dungan kal ai hian KM 60 vel laiin a hnai a. Khi ti lam tlang dungan kal khian KM 60 velin a hla a ni. Mahse mla a ka va luh phei a ka va tlin hma hi chuan Thenzawl leh Lunglei lam mipui zawng zawng hi Kulikawn lamah an kal ngai lo a ni. Chutiang chuan mla ka rawn nih a, Parliament Secretary ka rawn nih pawh khan Tuikhuah tlang atanga Buangpui inkar khua leh village angin an la kal a, khalai kha chuan vek a na. Khua 26 hruaitu ngo coordination an lo kal a, Sawng Kulikawna Pu Thanhawla IAS kan Mizo pa senior Sawng ho te Engineer EE te leh khatiang te pawh tam tak an lo tel a, saw lama hmasawnna thlen ve tura an mamawh ten beiseina te min rawn thlen hial a, chutiang chuan i kha sawng saw hmasawnna khatiang khan hma kan lo la chho ho a ni. A khang kha vawiinah hian sawina hun kan neih lo vangin tun tumah hian tun kum nga chhung bika kan biala kan hmasawnna langsar zual Khaw 26 lai ni avangin khaw tinah hmasawnna tam tak a thleng a, khaw neituten an hria a. Kan van neihna em em chu khaw 26 lai a awm chungin khawi khua mah hi development ah vui an awm lo a, chu chu election min tiphur awmtu leh inthlan leh a candidate nih tiphur awmtu pawh niin ka ngai a ni. Chuvang chuan khang khua zawng zawng te kha lo ngaithla vek in lo ngaithla vek mai thei a, i a pawimawh leh lian tham deuh kan hmalakna te kan kan lo hnathawh tawh te tin hmalak kan tum lehna te han khai chhuah han thai ngain han thai lan hram kan duh avangin kan rawn cover vek seng lo palh ang cheu tih ka ring a, in mi hriatthiamna Ka ngai kan dil hmasa a ni. A hmasa berah chuan chawlai tlang dung sawh tlang char a awm kan nih avangin hei hlim en mel thum Saikham a kawn hi chu Trump hmasa khan Aizawl Water Greater Water Supply Scheme kha kan sawrkar hma khan Saikham a khawn Chauh saw thleng a mel thum leh hlim en a thleng lo a, chawngsaw term hmasa khan kan zo tawh a. Tin, tlang nuam pangperah khian Saikhama kawn in 30 in 40 vel lai an awm a, chung chu a lo awm lo bawk a, chung chu kan cover tawh a. Chung bakah chuan tun hnaia heng hmasawnna kan han thlen eh kan han siam hi Lamchhip Water Supply Scheme hi NABARD atangin cheng 188 leh point 73 tunah kan zo tawh a, tui kan la a, tui zem lian pui pui khaw mipui ten an ei sen loh a ni mah e kan tihsak a ni. Tin, Aibawk Water Supply Scheme hei hi Satek leh Phulpui nen NLCPR ah an intawm a, cheng 979 leh point 42 a ni a, hei hi kan zo tawh bawk a, kan commission tawh a, a duh ten mahni inah Phulpuiah te, Satekah te, Aibawkah te tui connection an la thei tawh a ni. Tin, Water Supply Scheme thawh mekah hian Sialsuk Samlukhai Combined Water Supply Scheme hei hi NABARD atangin Cheng vaibel chhe thum, cheng 300 kan thawk a, hei hi kan zo tawh a. A hmain Sialsuk ta tur hi pump chhuah a ni tawh a, hmarawh chu Samlukhai saw tui source dang a awm lo vangin a hran pahin Sialsuk tui pump kan ti lian a, tlangah tuizem lian dang te kan siam a, chutiang chuan Samlukhai tan Bik liau liau deuh i ti mai ang, cheng 300 kan thawk tawh a ni. Tin, Thiak Water Supply Scheme, NRWDP atangin cheng 189 leh point 67 kan hmu a, 120 kan thawk a, ka la kal lai mek a ni a, hmuifang Kham hnuaia tui hna tha tak mai kan tui pipe tha tak tak hmangin kan thawk dawn a, tunah hian 120 kan zo tawh a ni. Tin, Sailam Water Supply Scheme hei hi NABARD atangin cheng 362 leh point 50 hei hi pawisa kan hmu chhuak bawk a, chutah chuan 130 kan zo tawh a, dang hi chu hma la lak mek a ni. Tin, tin Lungleng uan NRWDP atangin cheng 200-in heta Aizawl atanga pipe kalin Lungleng uan leh North Lungleng te 200-in kan thawk a, chu chu kan zo tawh a. Tin, Kelsih. NRWDP atangin nuai sawmin kan ti a, chung pawh chu kan zo tawh a. Tin, Sumsuih Water Supply Scheme hei hi NABARD atangin cheng nuai 206 hi NABARD-ah kan theh thla mek a, pawisa engemaw khatiang a technical thil a fel lo tlem tlem query an rawn nei a, kan chhang anga kan hmu leh dawn bawk a ni. Chuan chu chu Hmuifang tlanga fur laia tui thianghlim lo kal thla khi kan la khawm anga tui liter makta duai sawm ang the thaw kha tanki lian pui pui pasarih kan sa anga chu chuan thal va ek char thlali vel ruah sur loh chhungin chu chu An tui lo neih sa bakah kan ti anga hneh takin kum 30 vel tui ah an harsa tawh dawn lo a ni. Tin, heng bakah hian SPW, SPMRM leh NRW, NRDWP hnuaiah pawisa awmsa tuizem sakna inthlan zawh veleh a tan tur a inpeih Khaw hrang hrangah kan nei nual bawk a, khang kha sawti lai saw ka sawi ang khan tlang chara awm kan nih vangin tui harsatna kan neih nasat thin avangin kan ngai pawimawh a, khatiang kha kan thawk a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, kan bialah Pathian malsawmna dawngin Development Mizoramah pawh a ropui ber leh Mizoramah pawh dang awm leh tawh mai mai lo tura ngaih Medical College leh Referral Hospital kan din a ni a. Hetah hian tuna kan pawisa hmuh tawh zawng zawng hi Central atangin cheng nuai Sing khat leh sanga leh za leh sawmnga pakhat leh point 76 kan hmu tawh a, a tam hle a ni. Tin, State atangin, State NEDP atangin 2076 vaibel se 28 kan kan dah a, 70 80 ah sawm vaibel se 15 kan dah a, 88 19 vaibel se 20. Mizoram Budget NEDP atang pawh hian Khawl leh thil tul, tunlaia hmanraw changkang lei nan vaibel chhe 63 kan dah a, chung chuan nasa takin saw hospital a saw a ti chang tlung bawk a ni. Tin, khang kha ni mai sela khang bikah kha chuan kan nakinah khaikhawmna ka han sawi leh turah ngai ta ila, kawng Kawng hi i tunah sawn World Bank kawng hi a kal a, chu chin a ka sawi ang khan a hma chuan then zawl pa te pawh khi lam ser chhip ah vek a kal a, tunah chuan kha lamah khan harsatna kan nei tawh lo a, a chhunga cheng te mnf sorkar kan term hun hma zawng kha chuan a chhunga cheng te bak leh an laina te khualzin chhiatni thatni a kal te awm ngai lo kha Mizorama kawngpui pawimawh in min paltlang tawh a ni. Mahse, Khami rual khan khua hrang hrang hetiang kawngpui atangin ih tlangah kan awm tlangpui a, tlang kha kawngpui kha chuan a hnuaiah kalsan daih mai si a, chung vang chuan Saphun laia kawngpui hmasa ni mahsela khang kha ih tunah khan siam that vek a ngai a ni. Chungah chuan kawng bik inkalpawhna hi kan ngai pawimawh a, heng atan hian hma nasa takin kan la a. Hemi Hualngo leh Samtlang kawng bik hi kan sawi leh lawk duh chu Samtlang Lungleng khu Lungleng Uan leh North Lungleng khu yma yma group ah pawh hian Chhimphei group yma a ni thin a. Mahse inkal pawhna harsat lutuk avangin Aizawl khawpuiah an lo lut a. Aizawl khawpuiah hian an hlim viauin a lang lo. An awmna an thiante Chhimphei Group yma kha an ngai an ngai viau a ni. Marawh chu kawnga inkalpawhna te awm lo vangin khang kha ngaihtuahna kan hmang a. Hualngo leh Samtlang kham karah sawn kawng kan rek a, project kan siam a. Nabad atangin cheng vaibel chhia 70 leh nuai 84 lai pawisa kan hmu a, kawng laih kan zo vek tawh a, retaining wall te kalvat te kan zo deuh vek tawh a, tunah hian a black top hna thawk turin contractor hnenah work order kan pe tawh a, reilo teah hei hi kan zo mai tawh dawn a, kum thar lamah chuan kawng saw kan hmang tangkai ang a, tin saw saw pawimawhna dang leh chu medical college leh. Aizawl khawpui hi 24 hours a road connectivity a in link a in kal pawh reng a ngai tawh a, mel li mel nga ruam saw kham ram a nia kan hriat angin sawtah sawn i fur lai ten zanah kawng a lo ming a, hetah Darlung road a JCB emaw an auh chhungin tlaivar deuh te a lo ngai thin a ni. Chuvang chuan thisen inpek thu ah te Aizawl atangin damlo tam tak rawn admit te a nih tawh avangin khami atan khan kawng pakhat, khami kawng kupui ni lo ah kha kawngpui dang siam a ngai a ni kan ti a, hei hi chu chumi chuan kan ngaihtuahna avangin khatiang khan kan ti bawk a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, Thiak internal road atan cheng nuai 205 kan hmang a kan zo tawh a. Maubuang South World Bank Road pan nan 47.0 kan zo tawh a, Sialsuk shortcut i concrete kawng atan heng hi concrete vek a ni, 90.000 kan hmang a, tin Maufiankawn Samlukhai atan 70.000 kan hmang a, Satek Lianphunga Bung Road ah 65.000, tin Darhuai kawng Leirekawn Satek atan 84.000, Sumsuih Internal I concrete vek zel a ni. Heng hi 260 leh point 66, Pu Liansua kawt Samlukhai approach road Samlukhai kalkawngah 70.000 kan black top leh tawh a, Sailam Sialsuk PMGSY 770 leh point 27, hei hi NECS Pu Robert-a pawl te hian Tunen work orders October thla khan an la daih tawh a, vawiin thleng hian hman la la lo niin ka hria a. Hmuifang Chawilung PMGSY 782 hei pawh hi contractor in hna an thawk mek bawk a ni. Lamchhip chhiah tlang hi East West Corridor tur atana kan ruahman khitah Farkawn thlenga kalna kawng tur a nih avangin Mizoram budget ni lo Central atangin Vaibelchhe 66 leh 68 Vaibelchhe 66 leh 68 Central atangin kan hmu chhuak tawh a. Mual lungthu lungphun hi chutiang a connectivity zel East West Corridor atan Vaibelchhe 59 leh point 94 kan hmu chhuak tawh bawk a, tunah in thawh mek zel a ni a. Tachhip Siputa lung road ah hian 800 a ni. Heng zawng zawng hi 4,060 a ni. Community Hall kan sa tam viau mai a, Melriat te Sailam te kan tuna kan term chhunga kan sak a nia kan zo tawh a, Lamchhip 80 kan zo tawh a, Phulpui 80 kan zo tawh a, Lungsei 60 kan zo tawh a, Chawilung 60 kan zo tawh a, Hualngo 40 kan zo a, Samtlang 70 kan zo a. Tin, infiamna lam atan Phulpui Sports Centre-ah 394 kan zo tawh a, hengah hian football, volleyball, badminton, basketball a hran pah vek a, ih khelhna tur hmun a awm vek a ni. Muallungthu Sports Centre 377 kan zo tawh bawk a, Aibawk Sports Centre 400 hei hi NECS bawkin RD atangin an thawk a, 10,000 leh a vai belh khawm hi 1,171 a ni. Sailam Sialsuk Samlukhai Hmuifang field te kan lai bawk a ni. Chutiang chuan Mizoram pum huap anga hmalakna lian tham pui pui Finance leh Planning enkawltu ka nih lai khan PWD Minister te leh Engineer te PWD hotute nen ruahmanna kan siam a. Mizoram budget ni miah lo ruahmanna lianpui kan siam zingah chuan Sihhmui to Ramrikawn road hi cheng vai bel chhe 80 tunah hian sanction kan neih tawh a, heti laia Phunchawng leh Rangvamual vel kal ngai tawh loin Sihhmui khu a kal dawn a, khutah khuan KM 14 chauh a ni dawn a, double lane tur a ni a, tunain vai bial chhe 80 hi work order contractor in a hum tawh a. Hei hi Central pawisa Mizoram Budget State Fund pakhat mah tel lo a ni. Tin, Aizawl Ring Road Phase One, hei pawh PWD Minister nen ruahmanna, Finance leh Planning enkawlna hnuaia hma ka lak enkawltu kan nih lai khan hma kan la a. Hetah hian kilometre 42 vela sei niin preliminary kan zo tawh a. Chut hetah hian Vaibelchhe 10 State sawrkarin a dah a. Ke hemi hi A total amount tur hi vaibel chhe 600 vel a ni a, heta Sihhmui atanga lo kalin Aizawl ring road a ni ang a, Muallung Thudaiah a rawn chhuak ang a, Aizawl tlak lam zawng zawng hian he lama Lengpui Airport leh Phaia kal tur te tan thlawhna kal tur te anmahni awmna lam theuhah veng theuh atangin hei hian pan dawn a ni. Tin, chhiah tlang kha chinah kan sawi tawh a, aw tawi te in. Khatiang khan ruahmanna kan han siam a, henga kan biala hmalakna hrang hrang kan han tih ho a hi a vai hian cheng tluk leh ding awn li leh vaibel che 41 lai a ni a. Sawi ang khan kha a chanve pawh ka sawi hman lo a, hmalakna lam tur kha sawi hman a ni ta miah lo mai leh nghal a. Mahse tawi te Pu Moderator kan sawi duh chu Community Hall kan la sak zawh hi reilo te ah sak zawh vek turin ruahmanna kan nei a, tin veng chhung thenkhatah te DPR kan siam sa leh pawisa ruahmanna kan siam sa te tih mai tur kan nei a. Heng bakah hian ka ngaih pawimawh em em Eco Tourism hi Sialsuk leh Hmuifang hi nakin lawkah chuan rope uia thlunzawm kan tum a, tourist Hmunpui resort ah siam kan tum a, chutiang chuan tunah sawn plan leh scheme lianpui mai hei Mirsak scientist te nen te pawh satellite atanga thlalakna te nen chutiang chuan kan ti a, kan vawiinah hian sawmi Sialsuk ah sawn tuikhuah tha tak mai ropui tak mai kan siam zo tawh a, Chu chu kan la ti changtlung leh zual dawn a, ngaw tha tak a awm a, tlang Mizorama tlang ropui ber a awm a, sawmi a sawn Eco-Tourism project atan NEDP ah cheng vaibel chhe khat mahni khan lawmman pakhat pawh Sialsuk khua mipui ten an hmu a, chung te nen atang rual chuan sawlaiah sawn i tourism lama hmasawnna ropui tak mai din kan tum a, tunah sawn Sialsuk leh Hmuifang bikah sawn Home stay an tih ang chi, mi ina mahni ina mikhual a thlenna tur atan chhungkaw paruk ve ve kan thleng a, chu kan thlang a, chungte chu cheng nuai hnih leh sing thum theuh mikhual room an lo siamna turin an mahni ina chaw an ei ang an ei ve anga room hrang an pe anga khatiang khan provision hrang neiin chutiang chuan an awm anga mahse an dawhkan an chawi dawhkan an kil anga tlema tawng ve te chu han thiam ve deuh te chu ngai ang chutiang chuan Chhungkaw 12 sawlai sawn kan hmang a, ruahmanna hrang hrang kan siam a ni. Chung chu Zainah hian a zualpui tak tak chauh kan sawi phawt ni mai sela, Pu Moderator hun tha tak min pek avangin ka lawm e. Duhthawh a na thin a ni. Hun kha minute 15 maw a ti thin a. Kan tan hma khan a ngui deuh rawih mai a, a hmel kha a rawn inpuahchah nasa a lawmawm hle mai a, mipuite tan vek a ni a, sorkar anga an hmalakna te pawh kha mipuiten kan hriatpui kha ngai ve hrim hrim a, tin an vision te pawh kan hriatpui a ngai ni, engpawh ni sela mipuite tana pen chhuak hnathawk an ni a, chuvang chuan thahnem an ngaih luat a tlem a, hun an han Dai, eng nge ni an han fan hret te pawh kha hriat thiam an tha khawp mai kha, minute tam a la lo e, minute hnih chuang chauh niin ka hria. Awle, eng pawh ni sela break kan nei phawt ang a, minute thum chauh a ni dawn, channel dang lo hmet sawn lo la, kan rawn lang leh thuai ang. Tunah chuan zawhna leh chhanna hun kan hmang ve thung dawn a ni a, chumi hma chuan thil pakhat in ngaihtuahna awm rauh rauh mak in tih deuh kha hrilh cheu ka duh a. Pu Vana hi zanin chu kawr chunga van rawn nei nalh e in ti mai thei ni. Tam tak chuan hei ka la ha ngai miah lo maw? Zan dangah chuan a chain ka rawn sen a, chain ka rawn dum thin a nih kha. Hei hi Thar hlak a nih hi. RC Khuma vip Tailors Pi Thiangi chuan kawr chung a hak ngai ha zing em mai. Hei ka lo ti ve nge he rawn ti hlauh mai hei vawiinah ka dawngah kan sawi ve hrim hrim ang e. Ka lawm tak zet a ni. Awle, tunah chuan helaiah Pu Dika lam atang hian kan tan thin a, zanin chu Tia lam atang hian tan ve tlat teh ang. Tia hian a zawh duh ber kha han zawt phawt mai sela, tum khatah zawhna pahnih i ti awih ti ta ila thang a tiraw? Pu Moderator ka lawm e, pakhat kan zawt ang e. A kual thui duh deuh a, an sawi teuh duh takin a rei zawng a chhan chi ni mai thei a nia. Sorkar lai te an nia, mla ni lai vek an nia, an bial ngaiah theuh an ding leh dawn a, an hmalakna hrang hrang kha kan ngaithla a ni deuh ber a, an lo chan deuh ber kha chu engtin nge hma an lak zui zel ang tih leh hmalakna thar an nei dawn em tih lamah kha a ni deuh tlangpui em aw ka tia keimah bikah a lo ni deuh pawh a ni maithei a. Hmalak phei pu vena phei chuanin eh hmalakna thar a neih tur kha tuna kal lai mek bak kha pakhat mah sawi lo hrim hrim a. Kha kha leh a tawk a nih chuanin a tha tho va, amaherawh chu an hmalakna kha chu chhuan tham tak chu ni hrim hrim a na, a rawn sawi a, thil lawmawm tak a ni a, hna an thawk nasa tih a hriat a, chutih rual chuan thlirna kha a inang lo thei a, hemi ne infrastructure development deuh vek khi a ni a, an rawn sawi hrim hrim a hi tlangpuiin ih. A ram pumina kan chhawr tur chi te leh a bial chauhina kan chhawr tur chi te tin bial chhunga sorkar hmalakna lut hrim hrim rawn sawi te pawh kha kan awm bawk a. Pu Vena bikah hian kan zawt anga ama mla a in candidate dang te an rawn sawi tawng khan i bial chhung bikah hianin Veng mawng lam deuhah te al huan nei lo eizawng kan tih ang chi te, kha tih ang chi te kha an awm nualin an sawi a tin kut hnathawka eizawng te hemi thusawi hrim hrimah hianin khami lam kaihhnawih kha a awm lem lo va, vantlang khawtlang hmasawnna tura infrastructure din lam kha a ni deuh vek a tin chhiatna rawn thleng Republic field chung lei tla hniam siam mek chhunzawm tur tih te. Khami kawngah khan ruahmanna i neih dan kan hre chak deuh lek a, hemi infrastructure development piah lam thilah human resource development emaw ih kut hnathawktute NLUP semah khan in duh tawk mai nge khami baka ih chawi kan na tur chi kut hnathawktute tan a ruahmanna i siam emaw i lo siam lem lo nih chuan a ngai lo ni mai a. Infrastructure development ni lova mihring chawi kanna tur zawng a ruahmanna i neih kha i hmalakna tur kha i sawi loh hrim hrim avangin kha kha sawina hun tha te pawh a nih theih takin kan ti kan zawt a nih chu. Awle, a pu Vena bial hi kan sawi lawk ang a, Bethlehem veng, Bethlehem veng thlang, tin College veng, Venghlui, Republic veng, Republic veng thlang, Apa Republic khang te khan ni ta a, tlema helaia huan zuk neih mai theihna ang chi tur tlema Aizawl khawdai zuk dep deuh kha engemaw zat an awm ve a ni. Awle, chhang Ka lawm e. thei em? Nia, tunah hianin kan bialah hian sawi ang khanin huan han nei a, ei an zawng hi an tam vak lo a, a hmawr lamah hian tlem zawng an awm a, zangen zau kan tia, sawmi Bethlehem veng thlang atanga Zemabawk mawng lamah sawn huan nei a lo nei a eizawng hi eng emaw zat an awm a, chumi kal pawhna tur chuan nikumah khan Agriculture Department atang hian kawng kem hnih min laihsak tawh a, motor in chutiang thleng vel chu a kal thei a, tunah hian min laihsak leh turin hma lak chhunzawm mek a ni a, chu chu proposal te pawh department ah hian kan theh lut a, chu bakah chuan hetah chite lui lamah hei kan Pu Zuala kan mla zau tak bial nen hian bial kan intawm a, mi chin chite lamah sawnin eng emaw zat hian an nei bawk a, chumi chu department lamah hian approach road Agriculture link road min laihsak turin hma kan la mek bawk a, tunah hian department ah um zui mek a ni, an nihna an chanvo an neih ve theihna tur hian. Tin hei kan minister zauam tak te hian tuizem te hi min pe ve thin a, tuizem siamna te chu chu huan nei ho hnenah hian individual tanky hi kan pe ve zauh zauh a, chu chu an chhawr tangkai ve khawp mai. Tin, Ka rilru a awm pakhat ka tum kan hotute nena kan sawi ho tura tana kan tih leh keimah pawhina ka sawi zauh zauh bul ka lo tan tawh chu hriat theuh angin kan bial hi veng mawng lam Aizawl chuan hnuai lam an ni a, harsa ve tak tak te an ni hlawm a, heng family hi an lo in hmah hian sum Lak luhna tha an lo neih ve theihna tur hian kan hriat theuh in tunah hian Central Scheme ah hian Self Help Group hi a awm a, AUDNPA te hi agency ah an rawn hmang a, hmeichhia nu ho sawm bawr vel te intel khawmin tanpuina eng eng emaw pek theih a ni a, chung chu an lo hlawk leh zual theihna turin mla Fund te hian Dawm dan hi awmin ka hria a, hmawih khatah chuan kan han ti chhin a, tha khawpin ka hria a, midang dangte pawh tuna sum leh pai lak luh kawnga harsatna nei chhungkaw tam tak hi kan in chawm kan theih ka beisei a, chu chu tuna ka rilru awm an eng nge ni human development kan han tih lampang atana ka rilru awm chu a ni. Le, a lawmawm e. Ka lawm e. Umm. Le, Pu Duhtea, an sawm ve leh thung ang e. Pu Moderator ka lawm e. Zawhna pahnih nei kha i phal a, pahnih kan nei ang a. I Pu Vena kan zawn hmasa ang a. Hei veng hlui hemi Assam Rifle bul la lei tla hniam lei tla lei che thin hi kum engmaw chen chu kan lo buaipui tawh thin a. Tun hnaiah erawh hi chuan hei a zia awm check dam te siamin a zia awm a. Amaherawh chu he hmalakna hi a nihna tur ang taka hmalak ni lo ten sawi a ni thin a. Tin, Brahmaputra boat atanga hemi siamna tur te hi dai vat nia sawi te pawh hi a awm a. Helai hi eng nge maw thil awm dan tin hmalak zel tumna awm em? Engtianga hmalak ngei tum tih kha kan zawt duh a. Tin, zawhna pakhat chu Pu KS Thanga kan zawt duh a. Agriculture Minister i ni a, tin Parliamentary Secretary ni lai khan Horticulture pawh kha i chang tawhin ka hria a. Saw i bial saw thlai huan ei huan lama ei zawng te hetiang khatianga ei zawng kha tam tak mai an awm a. Sawng ho tan chuan ruahmanna te pawh i neih ka ring a. Tunah chuan engtin nge sawng ho chu sawng te tana thlai chingtu te, lo neitu te tana an changkanna leh hmasawnna tur atana hmalakna tur hmasa enge i neih tih kan zawt a ni. Awle, pawh ni sela Pu Vena khan niching khan a rawn hun a rawn nei deuh Chauh bawk a, Pu Kesa e thlai huan nei te tan enge a nih hman sawn theih nan ruahmanna e neih tih kha zawhna hnuhnung zawk kha han chhang lawk mai se lang a tang ang. Hello. Pu Moderator ka lawm e. Zawhna pawimawh tak a ni a, nia hmingin Agriculture Minister a hei kum khat chuang te kan lo awm ve a. E, kan bial saw bikin nia, Aizawl a hmingin kan han ni ve na a. Aizawl khawpui chhung Municipal area hian veng pathum Saikhamakawn, mel thum leh hlim en an awm a. Chu bak chu village kan tiang thingtlang vek hi a ni. Chuvang chuan Aizawl hi a hming hian kan pu ve chang chang a ni a. Tin, Aizawl khawpui Municipal chhunga Local Council ang chi, Village Council nei lo Local Council nei ho ngei pawh saw kut hnathawktu za 70 chung lam an awmna deuh vek veng a ni. Tin, a kut hnathawk lo sorkar hna awm a sumdawng te pawh saw an taima hlawm hrim hrim a, huan lo ram nei vek an ni. Aizawl khawpui hetiang thlaia chawhmeh vela heng saw Thakthing Bazar vel an hmuh nawlpui se chu Aizawl South Tree mipuite rawn ken lu a ni. Chuvang chuan Aizawl economy pawh hi Sawbial chuan a pawimawhna a nei a ni tih kan hrethiam turin ka ring a. Kan bial atana pawimawh hmasa ber chu Trump hmasa agriculture kan enkawl atang khan link road hi kan ngai pawimawh em em mai a. Chhip leh nghawng kawl ringawt hi chuan eng ang pawn thar tam sela A hawn nghek thei lo a, a hlawk thei lo a ni tih kan hriat avangin link road kan ngai pawimawh a. Tunah sawn kilometre za dawn lai kan bial chhungah sawn link road in an ram tha kan connect tawh a ni. Chu chuan nasa takin kut hnathawktute tan malsawmna leh zalenna dar a vuahin kan hria a. Kan thingtlang khua tam berah sawn chhip leh nghawngkawl hi museum a dah tur a ni an ti ve tan tawh a ni. Chutiang chutiang a nih avang chuan a luipui phai tha hmun tha deuh kha hla tak tak pawh ni mahsela motor in a luh deuh vek tawh avangin chung chu an pan a, nasa takin an thawh chhuah a lo pung bawk a. Tunah sawn kawngpui tha heti lamah Tlang dungah kawng a lo kawngpui tha tak mai, chhun zan zawma motor chhia kawng chhia awm tawh lohna ram a lo ni tawh bawk a. Chutiang chuan Aizawl khawpuiah hian an bungrua te, an thlai te rawn supply in an rawn thawk a, chu chu kan hmasawnna a niin ka hria a, kan lawm khawp a. I amaherawhchu pa taima leh taima lo kar te kha chu a hla ang a, mihring tumna nei leh. Hlawhtlin tum tan chuan kawng a inhawng a, tin NLUP in khatianga huan nghet leh eizawnna ngel nghet an siam re re kha kan support a, kan back up zel bawk a, NEDP ten chutiang chuan ruahmanna kan siam a ni. Tin, Agriculture a hminga i rawn zawhna Minister han nih khan a ram pum anga hei tuna kan project lianpui han sawi kai tulin ka hria a, International Fund for Agriculture Development, IFAD kan ti a, NLUP kan tih that vang liau liauin UNO peng pakhat Rome headquarter a mi khuan cheng vaibel chhe zanga tunah hian min pe dawn a, engkim agreement kan sign kan sign tawh a ni. Nagaland khi vaibel chhe zanga ve tho an pe an pek chhan ka hre lo a, North East state dang an pe lo. Keini chu kan NLUP vang a ni a, chu chu district pali-ah Ruahmanna kan siam a, tuna hian project kan ti tlut tlut a, a then Rome ah an kal a, a then Japan ah an kal a, a then Delhi ah training chi hrang hrang. Agriculture kan tih hian agriculture sector ah hian veti te, fishery te, soil te, horticulture te, sari kha kha a awm a ni tih erawh chu kan hriat tlan. Agriculture kha chu a nodal department a ni mai a, a kha kha a nu leh pa chan changtu a ni. Chu chu a vai kha tunah hian project director Agriculture Joint Director hovin office hrang neiin hma kan la a, kan eizawnna hi hetia lo a thlak thleng a, kum tina lo vat a tia hal a kal bo a kum tawp a kal bosan leh ni tawh lovin rei tak enkawl a, chutah chuan an feh kawng te pawh tha taka hling rawt a tih mai ni lovin fur a thala an kal theihna turin a sap tawngin all weather an ti a, fur a thala kal thei a concrete a siam a, bridge dawngaih chuan lei dawngaih chuan lei kan dawng a, kalvat siam a ngai a kalvat kan siam anga retaining wall siam a ngai a kan ti anga chutiang chuan tunah hian vaibel chhe zanga Pawisa sanction kan eng lo tawh a, chu chu kan hmalakna lian tak mai sorkar thar kan han ding leng a, kan kut tia hma kan lak zui nghal mai tawhna tur a ni a, chung chu kan sawi kai duh pakhat a ni a, a ti khan a fiah maw? Pawh ni sela u hma zawhna zawt aw a ni tak e a ni tak e. A, kei hi chu pache buai thin hi ka nia, min lo hrethiam ula, a pawi hle mai thin a na. Awle, Venghlui lei tawlh thin khu. Brahmaputra boat atanga fan hmuh te kha hmun dang an dai vat te khan khi lo rel laiin ni bawk sia eng emaw awmzia le an rawn ti ni deuh ber mai. Aw, ka lawm e. Hei kha kha dai vat a awm lo a, Brahmaputra Flood Control Board atanga lo kal a nia. Kan MLA hma a kan tlak kum hetiang chu khalai vel atanga kan bawh zui kha a nia. Cheng nuai zali leh zanga 14 project siam a ni a, Aizawl Road North leh Road South inkawpa siam a ni PWD hnuaiah hian. State matching share kha Road North pawisa hi a ni mah mah zawk lehnghal a. First installment kha 2010 ah An rawn release a, check dam khu thlang lampang atangin hmun Venghlui bikah hmun thumah rawn siam a ni a, a dang kha chu road south, road north lamin an chang a, first installment kha. Chuan second installment kha 2015 a lo kal leh a, khulai khu zawhna zawh zawhtuin a sawi ang deuh khan kum rei tak atanga chatuan leimin kan han tih ang chi type deuh a ni a, Vanduai thlak takin kha nikum hmasa lamah khan chhungkaw 48 lai kha an in te an ban te khi in tiang khan mahni in a riat ngam loin an chhuak a. Chumi atanah chuan cheng nuaih 96 kan seng a, PWD lamin min rawn sen sak a. Side drain nghet takin an siam a, vanei thlak takin tun hnuah hi chuan a che zui tawh lo va. Brahmaputra Flood Control Board hi a nih phung an sawi dang lama tun dinhmunah khuan State Matching Share kan pek tawh sa hi third installment cheng nuaih 200 chuang hret hi min pek loh an la nei a. Mahse kan han bawh zui thin a, khulam a board khuan an kalphung hi an her danglam tlat mai a, min release mai thei tawh rih lo va. Aizawl South One khulai bik atana tih ni lovin Aizawl Road North leh Road South inṭawm a nih avang khan pawisa lo kal hi hmun hniah sem ṭhin a nia. Entir nan hun thar ah te pawh a ni maithei khulai velah te khuan Road North lam chuan an lo hmang ta, Road South khan helamah hian kan hmang thung a ni. Veng hlui tuna. Lo kal leh khu lo kal leh tur lo kal thei ta lo hi lo kal leh ta ang seng chuan veng hlui tu tiin hming kan vuah a, Bethlehem veng thlang leh Tuithiang inkar lei min atanah khuan hman turin kan ruahman a, mahse lo kal thei ta lo a, vanneih thlak tak maiin PWD lama kan hotuten tunah khuan nuai 220 singthum sengin an thawk ta mek a, Bethlehem atanga Tuithiang inrihna laia chu tunah khuan kawng chu kal theiin a awm tawh a, a hnuai lama toe wall leh retaining wall rawn dawm chhotu tur khu an siam mek a, kan vanduai kha vanneihna ah kan chang ta zawk mah mahin ka hria a, a ai tam zawk min rawn pe ta thung a, state state SDA NEDP atang hian Kan lawm khawp mai. Umm a lawm awm e. Aw daivat an tih kha daivat a lo ni lo tihna a ni maw? Daivat lo. Aw. A chhan chu khulai bik atana tih ni lovin a rawn kal dan kha road north leh road south atana tih a ni vangin engmah daivat a awm lo. Awle, a chiang e. Awle, Pu Hma le. Pu Moderator ka lawm e. Pu Sangzuala kha kan zawh duh chu nichin khanin a sawi a, multi level car parking kha cheng vaibel che 15 in NEC sum atang kan siam dawn a tia. Kha kha chiang deuh hlekin min hrilh them, khawi hmunah tak nge siam an tum a, car engzat vel nge leng tur, tin car mai bakah thil dang entirnan auditorium tih te emaw khatiang te kha te lem kha tawi kim taka min hrilh theih chuan tin ka zawhna pahnihna chu Pu Kes thangah han zawh ka duh deuh a, hei tourism lampang hi kei ka vei ve a, hmun tha hi kan nei ka tia, tin saw i a bial chhungah phei chuanin i kan tlawh nasat Hmuifang tlang tih te nia maw, Sialsuk tlang tih te, tin hmanlai hmun hmingthang eng eng emaw hetah Lungleng lal in tih te, Phulpui ami te a sawisel a ni lo. Chi hrang hrang hi awm ta. Hei hi engtin nge ni i tih hmasawn emaw midang te tunaia an tawh tham thei zawk a ruahmanna te i nei em? I nei chuan tawi kim deuhin min hrilh thei em tih kha khang zawhna pahnih kha kan zawt a ni e. Mawle, Pu Zuala, ngawi rei deuh tawh, Pu Zuala'n han chang phawt mai se lang a tlang a. Veng Market Building hemi hi Aizawl a hming tak chu Aizawl South Community Centre and Multi Level Car Parking at Mission Veng tih a ni. Hei hi a awmna chu sawmi Mission Veng South DYO Hall kan tih leh a bula Village Council House kan tia tunah chuan Local Council House an tawng. Sawmi huam sawn project siam a nia. Thlanmual hlui bul tih a ni maw? Thlanmual hlui bul area sawi mai. Aw. Chuan sawn hall pakhat awm lai awm mek a, chutah Village Council House area sawn bawk a. Sawmi area combine chuan YMA Local Council te nena inrawn khawm a, a hmun kha ruahman pek a ni a. Chuan khami an siam khanin Local Council leh YMA te khan flat kha an insem a. Tin, car parking na tur khan floor hnih ang kha a project ang chuan a siam a ni. Tin, Community Hall kha a awm bawk ang a, tin inkhelna tur indoor stadium ang deuh kha a awm bawk ang a, a chungah khanin water reservoir ang chi a detail project kha ka sawi thiam ta mai lo a, hei hi NEC ah kan dil a, NEC ah khan min retain a, hei tunah hian election chu ni lo se chu fund hi min release tura kan ngaih a nia. Hemi kan tih dawn chuan car park kha engzat nge leng thei chiah dawn ka hre lo, 200 ang vel leng thei tura ruahman a ni a, khatianga min pass sak pawh khan in ka hre ta. Amah chu car park kha khati zat zat kha kan propose a, a sum hmuh nana kan han beisei kha a ni a. Amah chu han tih dawn tak tak khan a car park na tur kha khati zat zat kha an ui leh deuh dawn ning ka hria maw. Mahse hian tunah hian parking pawimawh zia hi kan hre chho deuh deuh a tih chu kan tum khatiang khan tunah hian a kal mek a final stage a ni a sanction lo kal mai tur a ni a. Chu chu ka han sawi Sawmveng sawi. bazar a kal te kha park duh ta se a luh thlakna awm thei dawn em? Kha kha tunah hian kha kha negotiation kan nei mek a, Mission Veng sawmi Pu Van Hlira area in hre mai anga a chhak a step kal thla saw saw motor kal theihna a siam a khuta chhuk thlakna kha ti ila tih kha ania mahse proposal engmah kan la ti lo a. Chuvang chumi saw approach saw pakhat chauh a ni ta mai si a. Tin a thlangah pu chumi classic bulah sawn step kal thla awm sa maw? Chumi ah pawh sawn motor chu a kal thla thei tho a, motor te a nia mahse. Model model road atanga rawn chho turin. Aw kha kha saw saw tun hma chuan bulldozer road kan tia, bulldozer pawh kal thla tawh thin a khumi model field lai tur khuan. Chu chu nia sawti lai sawnin khatiang ang hall lianpui kan sak dawn chuan a approach hi sawti lai mission veng atanga kual a va kal kha a buaithlak dawn a, heti laiah hianin approach motor te tal kal theihna tur hianin siam ni rawh se tih proposal te pawh a awm a, amah chu kha kha final stage Ti mai lo, proposal stage kha la ni mai hrih. Awle awle. Eh, ka ka dream thiam mai. A tangkai ngawt ang. A lawm awm e. Chuan Pu KS-a, Tourism, Hmuifang tlang, Sialsuk tlang, Lungleng lal in te tih hmasawn tumna a awm em? Lungleng lam kut han sawi hmasa lawk ila, Aizawl khawpui a hnaih avangin a pawimawh khawp mai a. Tunah hian a pawimawh hmasa ber chu kawng a ni a, cement kuari chim thin kan hria a, saw saw Chatuana hrehawm ringawt mai a ni. Mahse tun thal lai chho chhung khan concrete fit khat a chhahin RCC concrete in kan ti zo phei vek tawh a, chuvang chuan lir a nghing en loh chuan kum 20 ah pawh a chhe tawh lovang. Kuari kawng chhe lai ber kha kan zo tawh a, chuan a piah saw tunah sawn ih Rigid pavement mahse RCC ni lovin tunah sawn kan thawk leh mek a, tikhan kawng hi kan han ti tha pawt ang a, khulai vela zukal a khuh lal in khu art and culture in a enkawlna ni mahse mimal ta a ni a, sorkar ah hlan a nih loh vangin helai hi art and culture te leh a neitute nena la sawi ho ngai zel tur a nia. Engpawh ni se, a kawng harsatna khu a fur a hra tha la hrehawm an tawrh lo a, kalkawng hrehawm loh khu a ngai a. Mahse kan buaina chu commercial road a ni lo a, communication road a ni a, khulai kawng khu village pathum a tlawh ringawt a ni. Mahse chutia anga kawng thickness te pawh chhah vak a khatianga design kha a ni thei lo rim rim a, inkalpawhna mai tur. Mahse sawtah sawn kuari tha tak tak a awm dual a, tipper lian pui pui full load in nikhatah motor 20 30 40 sawmngain an rap reng bawk si a, saw sawn kawng a ti tlung thei lo chuvang chuan tuna kan ruahman nei chuan a zavai hian concrete in ti chho ila chutiang chuan sawlai saw tha chho vang a kan ti a, khu lam kha tun ai nuam zawkin inkalpawhna Aizawl nula leh tlangval leh thalai tam tak Hei NECS hian Sports Centre, Training Centre ah hman an tum bawk a, an football team te Aizawl Football Club i ti zawk teh ang. Aizawl Football Club tan a pek a ni a, chu chu i Lungleng North, North Lungleng VC ten chu chu ni avangin khung te pawh khu Aizawl thalai te nasa zawk a la kal la tur a nih avangin khang kha kan la chei dawn a ni. Tichuan Hmuifang leh Sialsuk in chinah ka rawn sawi puat tawh a. Tourist destination hrim hrim hi hei ti khang lai nila khawvel ram changkang tak tak ram pariat vel ka tlawh ve tawh a, changkang lo deuh hret te pawh a awm ve a. Mi ramah pawh hi tourist thlen khawmna hi ram hausa tak takah pawh tam tak an siam lo. Tourist destination hi an chei vek vek a chu nasa takin an chei a ni. Saw saw ka bial a nih vang emaw nih vang lo maw Sialsuk leh Hmuifang saw Mizoram ah chuan location tha tling a ni tih ka hria a. Mahrawh chu mi pakhat ngaihdan ringawt a kal mai theih a ni lo a, mahni colleagues te leh sorkar a thawhpui zawng zawng nena tan ho ngai a ni a. A chhan chu a project khi vaibel chhe za aia tlem kha a tih chi vak dawn lo a ni. Gauhati atang leh Kolkata atangin ni darkar khatah thlawhna in Lengpui a lo thleng a, Lengpui atangin Aizawl darkar khat, Aizawl atangin Hmuifang darkar khat leh chuan ve tlan a ni. Farkawnah, Hnahlanah. Ti ti viau mah ila, helicopter 40, 50 Mizoram hian service kan nei loh chuan foreign tourist ngat phei chu kan kawng kual lutuk a an luak a chau zo a engmah an ti tak tak. Mihring adventure deuh mai leh adventurous deuh mai an nih loh chuan khatiang kha an tlit lo a ni, vai pawh sap pawh. Saw saw chu khatiang hreawm lutuk lo kha a thlen thei a, chuan chuan saw saw tourist destination atan a pawimawh a ni tih hi tun tramah pawhin ka sawi a, kan la sawi ang a, hma kan lak chuan crore za vel project a tlem ber a ngai ang a, tichuan rope way-in hmanah khan planning leh finance planning ka enkawl lai khan Mirsak scientist te hruaiin a satellite atangin a boruak mel te a lei rut a, rope way line a kal turin an englo vek tawh a, kawng kawng hru lah hemi lei hru lah khan kilometre ruk vel a ngai dawn a, Hmuifangah leh Sialsukah tichuan sawtah Thenzawl a sawn hmun pawimawh tak tak kan develop mek avangin khami in circuit kha tourist destination pawimawh lutuk chawlhkar khat chawta hmun hun an hman theihna tur chu a duan thei a ni tih hi ka chiang a, heti lama tui te pawh hian min pawmpui vek tawh a ni. Marawh chu tunah hian hna dang kan la ngah vangin hma kan la la thei lo a, chu a bul han tan nan homestay project tourism atangin Hmuifangah chhungkaw ruk kan thlang a, Sialsukah chhungkaw ruk kan thleng a, an mikhual room tur chauh sak dan nuai hnih sing thum kan pe vek dawn a, engkim kan ti kan ruahmanna kan siam fel a, pawisa an la dang lo an la dawng lo a, an dawhkanah chuan kil venga an an bal bai te an hmarcha pui bawl te an ei ve ang chuan an thlen man chu a neitute khan an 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 lo bil ve dawn a ni. Chutiang tur pawh chuan tuna ruahmanna kan ti a, tuikhuah ropui tak kan din tawh a, Sialsukah ngaw ropui tak a awm a, Hmuifang ngaw ropui tak a awm a, tin tlang ropui tak Mizoramah a ai nuam awm lo a awm a. Sawng saw tunah NEDP atangin crore khat lawmmanah pakhatna kan hmu tawh bawk a, khang kha chu engmah tham a lan lo a, a ai liana project khan tuna induang turin ruahmanna kan ngaihtuah a ni tih kha kan sawi duh a ni. Awle. Eh, a va beng var kha thin em? Ngaihnawm zawhna leh chhanna hun hi nuam phian zel a, chuvang chuan hun hi a kal duak duak mai a, hei tunah hian dar sawm rik nan minute 18 vel bawr a la awm a, dar sawm chu pel lo turah kan inngai Pu Dika. Zawhna zawt turin kan beisei ve leh lawk ang e. Pu Moderator, nuvai khan pakhat theuh ka zawt nghal mai dam a ni. Ka zawhna chu pakhatna chuan Pu Sangzuala, Pu Zuala min chhan atan khan zawh ka duh a. I bial chhungah sawn kawng pawimawh tak mai pakhat hemi RG Stadium panna pawimawh tak zing a ni a. Venghnuai kawng chhuk thla Chhuk em em mai saw a pumpelh dan kawng a awmin i hria em tih hi ka zawt duh a, a hlauhawm tham khawp mai tin a kawng a chet bawk a, sawlai chhuk thla saw saw aia hlauhawm lo deuh hlek a tih dan a awm ang em, ruahmanna i nei em tih kan zawt duh a, tin pakhat leh ah chuan Pu Vena. Kan zawh duh a, Pu Kesa chu nakin a hun kal a nei hlauh takin kan khek a, Pu Vena kan zawh duh chu ih politics thil a ni daih a, nichinah tir lamah khan a rawn sawi a, party hruaitu thenkhatin min chhuahsan a, van vanduai thlak khawp mai a ti a, tin vanduai thlak Khum mai tih chhan kha chu ka hre chiah lo a, a nih rinna ka nei a, pakhat Pu Zira ti ta mai la, an Home Minister hlui kha Saitual bialah mna party ticket in Troy-ah a ding dawn a, a sawi danin a bial a Congress party za 60 vel chuan min la support ang ka ring a ni tih kha a sawi a ni public ah. Chu chu kan party kan insawh nghet zel a ni. Kan hlim khawp mai tih kha i rawn sawi bawk si a, khalai bawr velah khan khilai toy bialah khi chuan an hlim lo deuh angem? Pu Zira sawi kha a dik in ring em? Tih kha kan sawi kan zawt duh daih a ni. Khami pahnih kha ni phawt rawh se. Awle, Pu Venan han chhang hmasa se lang a chhang a. Ka lawm e. Nge zas a an han chhuah tir kha chuan Mi news maker an ni. Antina party atangin mla atangin an bangah an han chhuak ta. Chanchin bumi in in bawr lo thei lo a. An ni kha chanchin bumi te fawng vuantu news maker an ni. Khatih lai kha chuan. Anmahnin nia an rin kha an sawi pawp pawp mai a. Mahse, hun a lo kal zel a, an beisei ang chu a ni lo a ni, an inrin ang chu a ni lo a ni tih tunah hian kan hre hret hret zel a ni. An chhuah tirh khan Congress an that loh avanga chhuat ni awm takin a thang a, ti mai ang an sawi ta i sawi ang chiah khan. Mahse chutiang ni lovin anmahni bial ngaiah Congress ticket in ding leh dawn ta se tling theia an inrin loh avanga chhuak ta an ni zawk tih tunah hian a chiang ta zel a. Chuvang chuan kan party miten a bik takin mipui pawhin an chhuah chhan kan hre ta telh telh a, Congress hi kan nghet telh telh a, anni lam khi an nghet lo telh telh, 60% hi chuan an zui ka ring lo. Chu chu November thla tawh, December thla tira hriat ang chu. Awle, Pu Zuala, Veng hnuai kawng chhuk ulh lutuk mai lun bawk si teh bawk si khuh engtin nge a ni? Hei hi keipawhin a ka experience a nia. Chang chuan motor kha in tawk veng hnuai chhuk bawk si, chho bawk si, pelna awm bawk si han tawlh loh theih bawk si lo a ni. A teh bawk si a tiraw. Rajiv Gandhi Stadium saw approach a kalkawng saw A main deuh chu pathum a awm a, pakhat chu ITI atang lo kal a nia, pakhat leh chu Republic Veng sami lei ta hniam Republic Field chung thu a lo kal saw ni leh bawk a, pakhat leh chu chu Veng hnuai atang lo kal, a dang kha chu World Bank atang lo kal. Nia chu a kal approach hlui ber kha chu Veng hnuai atang lo kal kha a nia. Veng hnuai leh Kulikawn Junction saw in va kal tawh hnai em ka hre lo a. Saw saw turah chuan a laia island ang reng deuh awm kha road hniam kan pawt tlan nawr bo vek tawh a, a turning lai kha chu a zau ta huau a, a van thlak awm a tha khawp mai tunah chuan. Amah chu a thlang biakinn atanga field inkar saw a main problem chu a nia. He lampang dam veng lampang atanga kalkawng pawh kha kan siam a, mahse kha pawh kha kawng Motor te kalna theih chauh a nia. Chuan sawti lai saw ram neitute saw kan thawh tir thin a, tlem tlem chuan kan extend a. Tun hma ai kha chuanin tun chuan zau ve deuh tawh a. Tin a thlang Venghnuai field chung chho deuh mai khu, Kawi bawk si khu. Kawi bawk si khu khu a thlang atanga rem chho a Tih pawna a kawng chhak chho lutuk kha ni. Tlema zo deuh hlek ti mai ang. Awih Chezual kha a nawh a hnawh mar thei a. Khami kha project pawh kha tunah hian kan propose mek a. Chu chu a nia saw kan khami kha kan tih kha chuan chawlai veng hnuai field Aizawl khaw chhunga kawng chho ber record nei saw kha kha chu a zia chu awm deuh ang a amah chu a kawng te lai chhak lampang kha chu hma lak leh deuh chu a ngai i pawisa tam tawk a ram neitu te i rem tir kha a ngai a chu chu kan hma bak chu a nia ten Republic kalkawng chu a tha mai a, tin a thlangah ITI approach kha hetah Bethel ah kan lo tlan phei a, khami junction kha chu chuanin an nawr darh vek tawh a, tun hma hete kawi chhe deuh kha a ni tawh lova, kawi tha deuh mai a ni a, PWD leh Union PA Finance hnuaiah NEDP pawisa in tun chuan tha deuhin an siam tawh a, a kalkawng chho sawlai UPC ram te pawh saw kan be fel vek tawh a, saw saw widening Tih chhoh mai tur a ni. Chuan a zia chu awm deuh ang, chumi approach chu. Aw. Pawh ni, aw, eng pawh ni sela hei Pu Vena hian ka bul hnai a thu bawk a, advantage lak thiam dawn khawp mai. Mi rawn bek bawrh sur sur mai a hei. Sawi duh a nei ni. Khatiang ang deuh hlek a kawng kha a bial chhungah hian an nei ve tho mai a. A mi chungchang hma lak an tum dan kha kan panel ten min lo hrethiam se, zawhna pawh ni chiah lovin kan sawi tir ve lawk teh ang. Pu Moderator ka lawm e. Pu Zuala kan Sautu bialtu zahawm takin an rawn sawi kai zawk. Republic ah khan kawi pui sawh mang an thlak em em hi kan nei ve a keini pawh sawn. A helna siam dan vang bawk si, motor pung chak si, lirthei, two wheelers te pawh pung chak si, mang an thlak tak mai saw kan nei a, vai motor lian ke sawm nei te an kal phei che chuan kawipui lai takah sawn kawng tan zawng sawn in hung leh ngut thin a, a veng pa ho sawn an pawt chhuak fu thin a, mahse Siam dan a hel dan saw a vang em em tawh mai saw sawn min ti buai khawp mai a, dar sarih dar riat chho velah te hian motor tlan tam zia hre tur chuan ka han ding ringawt zel a tih ngaihna vak awm chuang si lo sawn amaherawh chu kan UDMPA lam atangin nuai 47 se sing sarih vel tunah hian min pe a kan in um chhuak tep a. Thlang kan i ten thlang lamah sawn dawm kangin a zia hret ang a an ti a, a zia hret dan saw chu a vang khawp mai. Han ti mah se tlemin a zia hret ang tih chauh a ni a. Aizawl a tirah kawng a te si a, mipui kan pung chak si a, kawng hian min dawl zo lo tawlh tawlh a, a mang an thlak khawp mai. Chulai chu kan belh ve zuk a nih chu. Awle, awle, pawh ni sela. He lamah hianin Pu Dika hianin nichin khan Pu Kesa zawh duh deuh a nei a, a inthlahruna leiah a rawn ti nghal ta lo a, kha kha han zawt leh lawk sela, chumi zawhah chuanin Tia hi inbuatsaih nasa viauin ka hria, tichuan zawhna pakhat Tian a zawt anga a chhangtu khan khawngaihin tawi fel deuh ni tawh sela, hei dar sawm kan cross vu mai chuanin min An va duhsak bik e, an ti palh ang tih te kan hlau a, sawrkhar lai deuh kha in hlau ni lo maw te in ti ang tih te kan hlau a, chuvang chuanin eng pawh ni sela a ti khan tiang Pu Dika han zawt phawt sela zawhna. Ka lawm e, ka zawh duh chu a tawi zawngin zawt ve mai tawh ila tha awm e, chhanna pawh tawi thei dawn a nih kan ring a. Ka zawhna kha tawi bawk sela. NLP kha kan zawt duh a, in sawi chhuak a. Hmalak that avangin Vaibel che zanga zet mai UNO peng pakhat atangin kan dawng dawn ni awm tak a ni a, a la awm hle mai. Chutih rual chuan mahni deuh lawka CAG report ah khan NLP report kha chu kan hre tlang vek a, khatiang kha a ni a, a hlawhtlinna a tam lem lo ang khan a rawn report zel lehlamah UNO atanga khati zat Vaibel che zanga zet mai kan hmuh theih Dan laia kha enge a awmzia tih kha kan zawt duh a ni. Umm len chang nghal mai sela nga tang a. Pu Kesa hianin a tawp appeal te pawh kha nei duh deuhin ka hria, sawi nghal lo lo bawk sela. UNO peng hi hrang tam tak a awm a, heng ho hi tuna kan NLUP hnathawhna hi min rawn enpui a, min rawn monitor reng a ni. CAG hi chu nia sorkar lai apiang hian buaina kan tawk vek a ni mai a, kan sorkar loh laiin CAG report kan pawrpui deuh a, kan sorkar laiin kan duh vak lo deuh a, chu chu ni deuh tlangpui a, marawh chu India ram pum huapah Prime Minister Manmohan Singh-a meuh pawh khatiang khanin an sawi chhe ve tho a ni. Chuvang chuan heng hi chu Party awm chuan kan hrethiam tlangpui a ngai ta ila, eng pawh ni sela UNO hian kan min monitor, kan NLUP hi chutah chuan tha min tihpui avangin vawiin hi min pe ni tih kha a chhanna tawi zawnga sawi fiah ve mai ila. A chhan chu khatia ang zat an ni mithiam khawvela pawl lian UNO meuh hnuaia peng Rome headquarter khan khatiang kha a thlawn khan min pe ngawt lo a, kan tihchhiat vanga min pe a ni lo tih chu chiang ila. Tin, Mizoramah hian hlawhtling lo te awm bawk mah sela, a tak takah chuan chhungkua min khai rual. Ka bial chauh han sawi ta ila, Pathian ram Presbyterian atangin lo tel a kohhran lian ber an nih avangin NLUP atang sawn kan hma mnf sorkara Pathian ram lut leh tun thlenga Pathian ram lut saw a inthlau nasa lutuk a ni. Chu chuan NLUP hian hlawhtlinna hi kohhranah thleng nghawng a nei ni tih hi kan sawi ve. Kohhran tenau kha chu a tet a len an kohhran tet dan a zir khan a danglam ang a. Presbyterian khawtin saw survey kan han neih ruk chinah hian NLUP lo kal atanga vawiin thleng hian an Pathian ram hi a tla hniam lo. Chu chu vawiinah hian hmasawnna a ni tih kan sawi duh a ni. Tichuan, vawiinah hian kan appeal duh chu ka bial mipuite hei term hnih lai min thlang tling tawh a, hmasawnna ni chinah a zavaiin. Kan sawi vek seng lo a, khaw hrang hranga in thil sawi ve chak in lo neih te pawh tam tak a awm ang tih ka ring a, in khua thil thleng ka rawn thal hman lo reng reng a tam hle a ni tih ka hria. Engpawh ni se, vawiinah hian hma bak chul mam ngai thil ruhrel lian chu kan zo deuh tan tawh a kan bialah hian, mahse chul mam ngai tam tak kan la nei. Hemi atan hian hma lo la tu leh Ni khat pawh in ngaihtuah buai lo a, enge ka ti ang tia in ngaihtuah buai miah lo a thawk nghal tur kan awm a ni. Chuvang chuan heng kan thawh lai kan la zawh loh deuh te chu mama kan bial hi model constituency a Mizorama constituency hmasawn leh changkanga siam kan tumna a kan ruahmanna te tihlawhtlin Pumhlum a nih theihna turin in vote hlu tak min lo pe theuh turin ka sawmin ka ngen cheu ni. Le a ti a ti ang deuh chiah khan Pu Zuala leh hei Pu Vena pawh hian an ti a ngai ta mai se la, a chhan chu copy paste tawh mai ang aw, a chhan chu an sawi ve leh zel khan chuanin hun kha a hek lutuk ang pawh ni se tia a zawh duh kha enge a ni lo ziak deuh malh malh reng ka hria Pu a Kesa zawmin tho ka kha ka hria. zawt duh a ve a. Eu, Kan khek deuh Pu Kesa kha chance i rawn pe leh dawn ni maw? Na, a pil hma khan han zawh hram ka deuh marawh chu a buaithlak chuang lo a ngai la. Ne kha a sawi kha ropui khawp mai a, tui lak te, kawngpui lian tak tak hmasawna tur ruhrel lian tak tak te, tin community hall la zawh loh. Kan zawh duh chu thil te tham te ania, khami project lian tak tak Mizoram budget atang pawh ni lem lo a, hmun dang dang atanga an pawh luh te hmalakna lian tak tak la zawh loh. Khatiang lam kha chu tuna rawn sawi tawh ang khanin a kal chho turah ngai ta ila ni lo. Hei an lo hriat danin zirtirtu indaih lo tih te, school pakhata zirtirtu pakhat chauh awm tih te, World Bank road tih loh kawng pen leh nichina rawn sawi tawh tho communication road a tih tha tawk lo te tam tak a awm a. Chu chutiang angah chuanin khang kha helaia infrastructure lian pui pui phenah khan kum sawm chhung a lo bial tawh chhungah pawh khan felfai tawk lo kha chu amah pawn a pawm tho ka ring a, a awm ve tho kha a rinawm a. Chutiangah chuan tunah a term thumna atan mla lo ni leh ta se, Tenau te ka tih kha mla fund a hman dan tur khi khami bial chhung tenau han ngaih pawimawh turah khan eng ang zawngin nge khami infrastructure lian ni lo a chhunga tenau ho tenau ti mai la a khaw tan chuan lawmawm em em zawk an lawm zawk mah mai thei tam tak chu helai kan sawi lian deuh deuh ai khan khatiang atana hma lak tum dan hmachhawp a kha kan zawt ang e. Awle, a mla fund hman tum dan. A ni pakhat bawk tihna a ni maw? Mla fund hi kum khatah nuai za kan nei a, kum nga kan mla avangin nuai za nga kan nei a ni. Ka biala community hall ka sak tam ber hi mla fund a ni. Chu bakah Aw chuan. eng lawkin nuai za nga 2016 atangin nuai za in nei chauh a. Nuai zanga chu in nei dawn lo ta, hma khan nuai sawmnga kum khat a ni ta. Chuvang aw chu chu a niin ka hria ka hriat dan e a khan. Aw ne tun atang hian nuai zanga nei tur angin ngai ta ila maw? Tunah sawn community hall leh khang kha kan zo nuai tam lo te te a zawh vek tur a ni a. Tin Kan bial chu a zau bawk a, organization pawh i tam a, sports ah pawh kan tih nan football ah te hian zone pahnih an awm a, mi constituency ah zone pakhat pawh ni pha lo a ni. Tin YMA ah hian group mi constituency ah pakhat pawh an awm phak lo laiin group pahnih kan nei a, MHCP ah pawh block pahnih kan nei a, MUP ah hian area panga kan nei a, Pastor bial pawh hi Presbyterian Pastor zela a lian ber angin pasarih kan nei a ni. Khang zawng zawng kha an mamawh kha a awm vek mai a ni. A khaw chhung bakah a organisation hi a a eng nge ni a constituency huap a khatiang te kha infiamna lam atan sports lam atan kan hmang a, kan hmang zel bawk dawn a. Engtin nan sports ah te pawh i zone tournament te an lo ti duh a, pawisa awm lo a, sponsor a ngai, fund atangin kan ti. Tin, tar chak lo leh khawvelina a kalsan tawh chhungkua mina ngaihsak lo inhria te hi Krismas dawnah hian fund atangin pawisa pek dan a awm lo. Mahse heng te hi thawmhnaw lum te, Torch light te kan pe a, an lawm em em a, an lo hlim ve a ni. Mi ngaihsak tawh lo inhria te an ni a, chungte chu remchan dan, heta dan chuan a phal lo, mahse kan ti. Tin, Kohhran te pawh hi danin a pe thei lo, hei Kristian vek kan ni a, pawn lamah chhuak lutuk lo turah ngai ila. Kristian mla ka ni a, Kristian tlangval ka ni. Chu chu Kohhranin a mamawh ka hnena rawn thlen hian ka tih dan kawng ka zawn a ngai, danin a phal lo ka ti tho. Chuan yma pawh a branch zawng zawngin mamawh an nei. Vawinia yma office leh building tam ber saw kan kut chhuak a ni ve mek a, a la ni zel bawk dawn a. MUP building tam tak kan sa a, MUP pawn khawtin in building nei an duh a, chuan NHCP in block in an duh a, a branch tin in an duh a, khati khan engkim mai khan mamawh a nasa a, khang hrim hrim kha thil dang infrastructure thil ti em em lo lian tham ti lo pawh hian hna chu a la awm reng ang a, Buaipui tham a awm a ni maw? Buaipui tham chu la awm ang, mahse kha kha chu ti lutuk a a hma ang a, tuna ruhrel lian pui pui kan ti ang em em hi chuan A hau tak tawh loh deuh turah kan ngai a, pawimawh ber chu ei ruk sak loh a ngai a ni. A lawm e. A lawmawm e. A ngaihnawm thin hle mai a. Hei zaninah hun tha tak kan nei ho thei Aizawl South 1, South 2 leh South 3 MPCC candidate duhawm tak tak te nen hun kan hmang ho va, thahnem ngai takin thu an sawi a. An hmalakna te, tin hmachhawp te an ngah nasa a, leng lo va ni hunin min daih lo. Amaherawh chu an rilru put hmang leh an hnathawh dan hmang te pawh kha a chiang thawkhat tho in a lang e. Awle, khati chin kha zanin a hun kan hman ho theih chu a lo ni leh ta reng mai a, in zava.